lalshiat puya bung som pariat na ziak tu moiti boy tlung hriat puya chuan khopui chunga te min kalpuin thom hno te chumin lei saka ngoi rangin ka chui ve zel bok kalson du viau ma ila ka kuta kai renga wang chuan ka tan chet son ngai na om lo footballer lar nge nge chu hretu an lo tama kan wak chuak chu phun sep sep lo tong to kan om lo thei lo kum khat chung chi la khel si in record thara siam chuan ati lar pha zual ani ber mai India he tiang lama chuan kan la hniamin World Cup tel pharam kan la nimi alwa tran kan ngai hle in ka hria chutakara Mizoram atanga yangma ti thei nei lovin thei top chuaram ta na khel ten lo rel vak vaka in khel thiam mang hlei lovin na thiam o mang berin ti dan tur kan lo soi zuwa zuwa atakin kan che chu pui ngam ve der si lo angam ten thei to pinan beya chuti chunga lo rel le sel vak vak ho hi chu ka tei thei thak lo tun thlengan sum mu zat ve ve le pon dam chung han mu phalo tur ten Ronaldo le Messi an khai khin ve sek la hi ko thin du zong le tran zong nei vek kan nia nima sela kan tran zong fakna na midang soi sel kher hi thaber lo ka ti ve tlat kan tran zong le kan du zong chu tran mai la min ron hri a min ron soi sel tu po ni hlei lo kan mi ngai san in a huat a wanga lo huat ve ngot te lo rel ve ringot te thing ka ti ve tlat chuba ka Mizoram chu selep kan tam lura chuta ramdangin an hriat khopero in kan selep le chuang si lo hi chu za thlak lam chuani thil pani khat kan han lar puya kan chapo ngal ara alar ve lem lo te kan han musitin kan be thadu lo ngala helai Mizoram hun zim lu tukatle malar ve dek dek alo in lak milen vak hi chu thring ngoi ngoi zok mi ram milar te chuan ram mai ni lo khovel pu minan hria a Mizo milar te ro an ma ni chain milar an ni ti anin hrethung nui lam lam hi za thin fi memo zaemo thil dang zong po in mi min hriat tama wangin ni na kan hanin pe mak maka midangin an pek ngai mi lovin ma ni in kan ni na kan in bel mak mak boka thiam na le fin na lama mason ain model le milar tur kan nga hlur chungi chuan ma kan son thei point karing lowe chu ai chuan India rama state te berpol kan ni na min musi thei mi alo turin zirna lama le infiam na lama hian tran laila sarkar na thok officer te han nei thupila kan ram min nek tu te hian min zoom hau lowang infiam na lama poni semi hriat lo thei tur kopin han tangila mizo te kan duai lo zian mu miau chuan tu main kan sa khuana min ron nek chep sakan tum hek lowang tu nanga kan kalzel hi chuan kan ram chunga baklar tak tak lo tur vek kan ni achianga ma kan son mo viawang le kan thenom ram ten lian tul tu ala keini ramat la chetol tol mai si enge ngai tua ka phuna salutuk chu khoyom nge kan ni ti lampang ngai tu lovin ka au tur mai kan bul vela om te chuan ron hoi thupa hriat puela ka au chuan er nong mai tinge min biak thut zel mol lutuk mai kalwatang tin zakzet chuan ka kal kun chala irila tramem aron ti chuan kalu ka thing ngal nok noka Macedora min lu puin chocolate vel chumin leita thova hriat pui ei ni tiro khong in thla kan lak pui theng chengem kan ngai sang lutuk chea tleiro school bang lim chuan an ron tia hriat pui a chuan min ron mel zoka keiroin engma ka soi lo thung hetiang lama hi chuan eng han soi vak ka tum lo an ngai sang ani maya kein eng lo soi thei ka nei lo ve ka bial nu ti taw ka thlem lai ni sia ama hi tel tir vein poiti lo thu le ka thla chuan lo kal son da yang ti ka hlau sia ti in ka kuta kai chula kangena mu zawa chung te rol ho chon nui har har mai poilo e ibial nu chu van mel tha em an ti chuan ka lai lek lek mai thla chulak puin lom thu soi chuan an kal son zuya zan in chu ka bulai om don ka ti kho zana an kom dona chutamin tel tir ve du tlat chu keila kalalung oi chi lo nen kan lein som ngat ngat chuani hi zonet lamin an kom dona camera ma lo thut ve lu kha ka du vak lo du lo ma la ka hruai thawang che mei chedang i thik to lo nan kan upui ni ti hre ro se ati chuan hnial po ka hnial pe to lo in sui that soya ma se chuero ala hla deuh don ani mel tun kan din mun nen chuan ti theini ri hek lo kan chung telam ve ven la hel tlat ba ka keimala ka thin la rim ve boxi
thin rim reng du lo ma ila om dan hian min ti lo miu si lo in kan thlen rualin rong ka bol ngal mol mola hetia na nei tak nu hian a puitling ve sotina taksa chau wange a mel polang puitling ve ruak mai asama zuero kalom te chiam lo atukhum lama an bet fara seo varlo ma se ke chuana toilai kha ka du zok kai rel chumin be boin min pui ve tuma a zeilo bok nen ka vin le pong pong thin chunui vuru vuri na ngai te bokin a om le thin nei lo che khlau sia khulama ka chuk le trap to nen ka ruai zel don che ka ti kha vur tol na te kan tol du nanga mun te kan fang veang chu ti in ka hnung lama tangin min ku a ka ngoi kar ringot ama khan du thu kan sam na sale thina ni kha tuna sei po hi ti ka chak thu ka sei jinga mi kha ni ya ala sherenga ni mel idu tiro heta ka daringot cha chuan chuaringot ilo tumanga pasal min lo nei san da yang ti te ka hlau sia chu wang chuan ka kalna pianga ka bungroi ni telma yang chu min ngai dam ngal turin ka phut lui lo chea chu ti rual ero in min kal san tum to lo la ti hi ka du berani ati chuan alama ka in hera ken ngal wang wang mai ka hongai reng reng lo che ka kal san chan che chu ka soi hrele si chu ka ngoi ta daya ani la chuan chu tia ka ngoi dai chu lo du lo le peka enge soitum min kal san khan chana ne amo kan no te wang khan ni lo em ni ti in min koi da ka kalu thing nak nakin kan no te ka chan khan ka ril ruana em ema nangma wanga ka ngai lo thei lova ma se ka dem em chuang lo che kal san che po kha ka du lo ma se ti in tho ka la wang wanga ka thu sei tur chungoi reng hian min lo en kara inu le pain ti tak se ta kal san tur che min ti kha chuan ka tan po von reng che kha harasin an sei kha dik miawa keima wangin engmai ti tha thei lova min ngai tu wangin thil tum poi son zel ti ka ve tho kha ai ma chuk tur khai ni ya ma se keima wang bokin thul le a min hril mi alo ma la ka ve sin inu in thata ka min ngena itana ni ti ka hriat khan har sa ti mai la kal san che ka thlang ta a ma se ka hlim chuang si lo tin ka mit tuitla tur chu ka hru zawa chu wang jok chuan mo min kal sana tai tai min mangai tiro kanui saka ka thin lung zong zong in ka mangai chelom hriat pui in khel te kha ken lo ngai lo ma se ka ena i chanchin ka hriat a pia ngai bulading ve thin mei chia wange ro kha chuan ka trap ve fo sin tu nei ro chuan ka tur ve thei ta dewa ka thu sei zo rol chuan min ku thlopin a ron kun niama ka hmuya chuan min fop ngal vong vong mai kei po chuan ka lo chang let ve ngal zat he hmui he rim he mi pa le eng kim hi ka ngai tak zet a bo le mai ka hlau ani tuna chuan tu mai min thren thang le to lovang kan panin kan fai tanga tu dang man tel to tur ani lo kan chung te point min limpui thei lo ani chuan an ni tel lo point kan ti thlang mai niang chu tin ka chala chuan a fop le zawa kanui ngal ver ver mai tuna chuan ka lung ti to trun tu khala kian ang huai ani to rong chu bol som le in kan in fiama hetiang kanom le ta ka chuan kei po khlimani heti khopa min mangai tu hi ka phu lo zok mi parin om le ril runget lut ka tong hi van nei kein ti lo thei lo ka ta narin om renga mi patam tak anga mei chia kop kuala an ril rudi nat sak tu ni lo po hi kalom zanri e khamrualin in leng kan nei tange ya engemo ain khel tran tir lai vel te chuan zot nuala ruthi khai bial nu mote kan lo ti veka tu nei bulom hi tunge kan hre thengem o keini hian kan lo ring dik lo rengem ni anti chuan kaloin humru vaka hriat puya chuan ka kutaran chelpa chuan khovela ka mei che mangai berle kanu puyani hi engemo wangin kanom sanga tu nei ro ka kianga umreng to ang in sui that kan tum dewa ru te ro ka chuka thien ani ye tina chang fel eta ka tho huai mai an ho nu chuan khum lama min pom lutin kan mudu na tuna chuan engma hi ngai tu ha a ngai poimo ka du talo hriat puya bak hin nga na tur ka nei lo bok akianga hian ka tlut mai tur ani ka sam thanin ka maya ti be thlar chu hui sonin min fop le wang wanga thomno kanin bel lo ve ve bok nen atak salum ham chu ka hre chiang viau ka mangai che tile in ka chunga chuan a bok le runa
angonga ko chung chuan muya ka chuk le zawa kan mu thil don lama chuan ruaron sur le a thal ru suri chu thli a keng tel bok nen kanel lo riau zel riat pui hnai sat sat chung chuan kamit ka ching zui re re ya ka chung te kala be thei lo bok nen ril rukil khata chuan an om ve rau rau mai khuan thlenganga min mulo kha na ti hril hai viawang le riat pui la in biak mai phal si lo ma sela riat pui khuwa aron kala kan borual tian riat chuan ngai dan an nei ngal mai ro karing tho bok tho to ro le kan kala hunania ka beng bularan phun sar sar ka riat rualin kameng chuak re re ya kalau kal ve khera ngai em ni tia ka zola chuan ngai ilo tlan bowang chuba ka kein khela mun nge ron en ro ka thian te poinan mu chak che ati chuan ka ner na nga dinate ho po ai zola an om ma se kan lein mu man lova khulam vai ram dai daya thian te zu mu chu engma soilo chuan ka tho zuya in siam sa vek kan nia wangin rei buai ngai lem lo bok airport lampan chuan mi pui tam main kan chuak zui ta thuaya traffic jam pe lutuk nen hian tho mai la kan van ne ni mai khopui kan in na ni pakhat wa chua don point huna du rei bok si riata hei tunge mumbai kan thlenga a thian te nen chuan minin mel riat tira kan upui ani hi ati chuan a thian te chuan makan ti mel ngei mai iwa soi har ve ruthi nen khan kan lo ring hlel ve em chewa anti chuan anom lo nalamain herin kaner saka riat puya chuan engemaw soin an ni po an bungat ngata min ron chibai hlomin an hming an soi diet dieta mizo dang pon om ve ni mel riat puya chuan an ho tu te bula chuan eng kim soin an ni poin min lo lom thiam viau mai nupui la nei rin lo laya hei nupui va nei mel tha ve anti chuan riat puya chuan min ron nui sukin ama dai tang to in kanei to zo kalom kan pani nun kong hi har em lo se chuan in nei na moi takin ka ti sak thei tur tin eng dang ma soibel lovin na in lama min shuaya ka zui ve nak nak zel ringot helama omreng don lo ma ila mizoram lam ka ngai veng veng tho abikin kan in ton na khuwa ngei kha in mun leya kan chen na tur ti in riat puya khan min shilani kha chu chuan min ti lim tak zet kan khuwa khan sul nu por deuh deuh nei ma ila nuam ka ti tho si ani khuma chuan mudunin kan thlo na chuang chaw nen kan motor chuan na nen ka taksa chorol thu mai ham bai bai in riat pui oma chuan ka bo a helama chuan kanom rei lowang tiro ka ti chuan thakhat vel kanom tur thu soin ka hmuya chuan ron fopa kalo chang let ve ngal zat tuna chuan tu point kan upui ni tian hretonga chuan dan khat na katlin pui theilo che keima awanga ni ti ka hria a ilaka khan lo in sum tlatila chuan ko hran ngei mo kor nen moi takini ding thei tur ma se ti dan dang ka ngai tu a i hlim ngei ka be sei mo kor hangei bokang ti ka ti ama che ati chuan a bianga ka khoi saka a poilo keima po kein sum thei bik lo kha chuan helai tang hian kan hot lang ngal don nge ka ti chuan anui suka alu a thing ngal nok nok mai uttarakhand vela te ka soi tongin vur munan nei tha a kan kal photang helam kal rem chan laya kain khol na sa tolom a chan chui suang tu na te ka thei ngil ngai lova ka ti sak thei nan che ka hlo muang ang ka khol nual lalom ati chuan a hmuya ka fo sak vong vonga he mi pa hi ka mangai ani ni ke ngei po ka chung te nen kanin po tak lova khan ka hlo ka khol nual lawangin suma chuan ka ngai tuom em lo ka mangai lutuk che hriat pui atak sa chunga chuan min hlang nola kei point ka mangai lutuk che tai min le thal thutin a biang dom chuan min en renga kalai le si chuan nui hok hok mai ilai ma lutuk hi chu buai thlak thin imita en rol hiani khur chelo chau zelani hi engle khole voin chule huat mayang o tin min ko beta khuma chuan min le kual pui ngal zat nui warin tal chua katuma min man nget box si kalu hai vek tonia o tin ka thle hle a aizol po lum ti lai helai phei chulum tak hiani to boruak hin anglo hlom mai sia kantar veta ni hi ka chawma e mai kumsom thuman tlin chhome hui chuan kan tla duai mai ei lo lutukin kamel nge ka zakte lal hriat pui kumsom ni pakhat ba kini lo
ka thu soi wang chuan anui kur kura min run lu hi chu sha ta ni e nuama tila tuk hi ka ngei thin ikum le ka kum belila kum somli pa kuwa ka ni to ana ka chuan ka sikngal sok mai sayom lo pui pui hi soi zia le ngal ani alom ke ai lo upa te zun nga zia tilang tu ani hi min du lo ma se ke chuan nuam ka ti ka hlim bok piang non le don po ni la nang ai no pan tho ka thlangang mi patam tak chuan ma ni zokin mei chian thlema an do ngai thin bok chu pon upat zok wangin ke chu ti hian no pang rengila min thlemin min do thei reng do na anuam do na mai min ngai zong chu mi pai nan thlem zela ke ni chu nang main min thlem zel do na anuam bik kamel kar churon nui le fur fur to i tong thei si ka thlem don lo chiang lu tuk che ka ti chuan min thlem thin reng kha kala hrenga ania o ka hriat nei thadeu mai nia kanom dan zong zong te ka kala thei ngil ngai lo tin ka sama chuan ron chul hliau hliawa tuna tang chuan nang man min thlem char charang ami pa zokini kha ka ti hlak hlak chu mit kan zawin mei chia zong zong hi ami pa zokin an thlem tlang puya ka soi to kha ke chu nang man min duatin min thlem zel ro ka ti tau chang poin nang chui ti tau ve lovang ati le mak nia chang du to lo chuan tho chuakin in bual turin kalu sana a zairi chu ka hre phareng itan hian ka tling lo ani chuan tai tai itan hian tu man tling long ke chuan in ka ring lo ke ai mangai tu chehin om lo tai te sena le vana pa po te khin do nila min tluk longe ke ai pasal tha tur chuang an nom bik nem helei china ti chuaron savak vaka mi zai khum la hi shat boxi he pa hi chueng ti vak han ti chi po ni lo ma se tiang hun kan thleng le tamai ro chuan min ti hlim phian boxi ka chuale chuan korpo halloween tuk vera tang chuan mumbai khopui chualo thlir renga enge ngai tua anung lama tang chuan ka vaku a ataksa kan ukin engnilove izo to emni ti naron in hera ka konga chuan akutaro lut ngal zat bok alum kha zia huai mai ram leilung po hi lo in anglo ani hi ka ti chuan a bungata helama lum le em line ram re shul ho jammu and kashmir lam de khe vot le em an ti thunga ram leilung hi in anvek chuan an nuam don bok si lo ati chuan kanui ve hak mai vuratol chuka chak berto movie mi ang te khan in vomin in fiam ve ve lila korean movie ang ngei khan oi anuam don lutuk keima chuan ka phul le hluaya min lo ku in anui ve var var ringot hret pui ti hian eng tinge kanom selang inu pui kani thui soya ma se tin ka ngoi le daya ka hrialom he kuta hian zungbun ala om nge yang ti ka ti ama che chuan naktu ken khel tura chuan nang hi ka pan mai thei ture om ka du ania tin ka muya chuan ran fop le a kalo o ngal vat an chak le ngei ka be sei an tim hi india rama chuan lar pol an ni to a trantu le du tu pon nga view bok tv lama thleng kom tu an nei zu tani kha mizo an om ve nul bok nen mizo rama tang point ho tu te lam thlenga ngai ven le choi moi khan hlo mi wa achang chuan ka phulo lek lek hian ka thrin ma se chan le chu ka zuam mol lo min kalti ra phal to don lo ti hi om dan le thu soi te hian an ti chiang view bok si ni e natna tornon le ai chuan chung te phal lo chung point ke poina top thlengin ka vuan ve to ang chu kalsan le mai tur chuan ani ka mangai na le thlak lel na hian rem ti to heklo nileng chuan muin ei tur order topa ponpo chuak vak lovin kanin khung du na naktu kain khel na hau tak le ha thlak zetan ma chon don bok nen wa chu chu chak view ma ila hunala tamti nengma ka sei du lo thung ataksa hian ha dama mamo ti ka shamiwa agole ka au chul mai hriat pui chuan kalam hoin flying ki saron pek rol chuan screen a ka mel ron langkuwa ka zak ngei mai mi puilam la chuan min an thup le ngal an khel le ta ka chuan thoham hamin ka thu rana mi pui ma min ron ti dan kher chulom view ma ila ka zak lo thei lo ka thil ton ngai lo ani in om dan tur po ka thiam hek lo hriat pui te chak chuan ma ni tran tu mi puian au dur dura ke po ka hlim tak zet
an ron chu nuwa hriat pui chuan min ron pana amit ko san eu min ron en chu lo nui se in ka nai ngal vat ka tiang ka ti to kha ka thu tiam chu ka hlen ta phota I thu tiam mi hlen hun tai aron ti chuan ka chil kalem khol mai miom lo huna o ka ti chuan aron nui suka abu ve ngat tho akar chunga kan lu vele kalamaron on hnaya adu ka hria chin em awang chuan a hmui sen deuh chaka chuan ka fop de du tho zetin min lo fop ngal ton to na kanin thla rual chuan ka sam chu ka benga zepin ka tho hama irim hi tui tak zet ei zo vek chenia ka du ati chuan ka nui saka min ei zoin min muto nang tin ka fiam zawa nui vur chuan min tlan chu pui ngal zat kan thlen na hotel kan thlen rual chuan reporter ho chuan min lo bor nga sup mai milar tak chu ka di theilova ma se india rama ro chuan hretua nga to bok nen khoya po camera hian an zui nin ka hria chuba ka milar deuh mei chiemo mi pai mo in zuian mu hian an ngai venzual thin bok si hriat puya chuan an zo na zinga pakhat chia changa chu pon upui ka ni thuin ani atok ka ti viau mai room kan thlen rual chuan AC chuk on ngal vata tlailam chu tui pui kama kan kaldon nia ati chuan ka phur le pek viau zirsang ve viau ma ila helam hi kala kal ngai lo wangin tui pui kam hi kala mulo hrim bok nen ka kal chak chan pakhatani thla te kan langa nuam don lutuk tin ka zuang eu ewa ka dan no pang chia zet chu lo lom vele chonga kan pani chuan in siamin tui pui kam lam chu kan pan du na kan ti le pa mol to mai ka chung te beto a an ni pon be dong ta nge in thren tir min tum to lo chu chuan tle min ti thoveng ve ta deu hriat pui nu le pai ro an ngai dan kala hreu lo thung tui pui kam kan thlen chuan mi puan lo tam viau mai ka pulan tam bera adangero chung ko kalten ni mel sa pan tam viau bok hoi kul roin inom vel te chuka en kuala hriat pui chuan ka kuta kai ron mai bok nen ama hretuan ni nge yang a then chuan ron bia inan chi bai nak hloma an zo na te chu thata ka changin anu pui ka ni thua soi thin laian melamak ti na te chu ka mu mai lo ni ala no panga awang lai mangdon chau ti anu pui nei chuma du tu le ngai sang tu tan chuan au yom viau nge yang le kan milar tam tak le infiam na lamakal ho te chu kum upat lamanu pui pasal nei an ni thin mi awa om lo ve hriat pui poin malam hun thui takala neya infiam na lama kal bok nen nupui nei lawin infiam na lam ngora kal thei chuan ama ta na that tur ziala ka hailo ma selama berina du miu sia enge ke in ti thei ka nei chuan ka mangai ve tho sia tui chim china chuan kalin triau vuta ka kepil thai chuanin ka tha chuak suaya adai song mai in ngai zong tam tak po kan no mangin an om ve thova ka zaklu tuk du bik lo mizoram om kan ni lo bok nen chuti vakami mit mei ven ngai lo chu anuamin ha dam thlak ma se kan sa khuana tanga enamoi lo lu tuka om chu ka du chuang lo thung ni mizo te po kan chang kang chho zela chuti rual ro chuan kanin ngai zon na le kanin cheidana po kan sa khuana ne na in mila in chei thiam le om thiam ero a thavio a chan chu kan chang kang viu mo kan ti poin nu le pa ba ka then khat min mu dana chuan amoi loin kan za puiom le tlat thin miram anga thom no sexy tak le kholai in fo vak te mo hi kan ram anga chuan ala thei lo ni ber chu wang chuan aniang heti takali ka au te mo ho te kan lar thlui thin ni kan rin na hian min phuar ve tlata ni thiang lim tak hian in ngai zon theya taksalang tam thom no in bel mi lo poin mi pamit kan la tho ti hi kan hria ta tha taksalang tam thom no ha mei chia chu mi pai nan zuam tlang puya an chai nom na reng bok mi pa chau hi dem tura ka ngai lo chu che thian kan thom no hak du da na tang rengin mi pai mei cheril ru then khat hi chon hre ve reng ti hi hriat tur sexy takin social media kanin post vaka mi pai min ron benuai na thenin min chai nom na a FIR kan han ti ngal thin hi thaber lo ka ti ve tlat chuti rualin thom no saum tak in bela tu ma va belem lo mi pamol zualin an va benom na thina ro hi chu
kan mi zo mi pathren khat nun dan moi hre talo lutuka kapu ber thung meiche biak dan moi an hre to lova va biak a moi hnai taka biak om lovin hur sual na lama an ba bengal tonga keima ngei poin ka tong to hetiang mi te chu mi patha le pasal tla ka kangai lo tunlai mi patam tak chin chho mek zel ani bok kan mei chia ten namdang an nei kan huat si chuan keima ni hi kan mei chia ten chung ko din puitla kamin ngai thei nan omila heti hian namdang nei an tamin ka ring lo tai tai hriat pui chuken ha a makti chatamin lo en chunui hak khakin idom lutuk tina bianga chuan ka piai sak zawa du lo lutukin atuma chu chuan a biang ti puarina ti du om deuh deuh le ngal he pa hi chu wa han tha chiang tak veilo theilo pa kanun na po chan huamin ka vuan tong che ka thla le du to mi lo che nia tin kanui var vara I thu tiam chu hrerengang che lal thakim ka kuthi vuan la thla le to suang che tia ka kong ron vuanin tui chim china chuan min vir kual puya nui or orin a biang ton tona chuan vuanin ka fop zawa chu chuan a ti hlim hle ti ka hre thei hriat pui a hma ka ngai dan zong zong chei thla ka ni ka hmangai chea ka hmangai reng fawang che mi paril rupui tling takin ia wang po hian kalome min thla du lo wang po in tin mi tuitling pamina toplam chu ka tong chuaka ni he pa ka tong hi kalom tak zetani atel lo hian eng tin nge kom thei to ang ti hi ka ngai tu na ni fo mai a mel tha a tuna phei chuan mei chia tu te po bem don se ngai tu om hek lo chung zong zong kara ke chuan tur nei lo mi te sei sep kai min thlang hianga nge kalom lo te lulang nang mai ni nang hian ka mangai chea inun hlui cheng po ni se ka pom thei che keima wangai nun chia hiang tin nge ka dem phal ve ang che ka mangai che lal thakim tin min da thlai na ko nga chuan kein kher bet ngal thaka awma chuan ka be ngal chial bok arim te aw te aeng kim hi ka ngain ka thalel ngoi ani siale eng tin nge ka local san phal jok ni holama chuan restaurant na chol dunin ei tur tui hnai tak tak min ei puya atul huna puitling takina chea duata phut huna ano pang chiale maya mia duat du hunai ro katana fam kim tur khopin mia kherin a che romantic thiam riu bok thin lai hi ka du zual na chanani ka saru khel lai chu tha ne nani nuai wangin ka pet vak bok nen chelnget zo lovin a thlok chuaka hriat puet nunga lu kol pa lu a tak chuan a vain per rifok mai zaklu tukwa ka kun lai chuan hriat puet chuan ngai dam lo dilin atum wanga ni lo thu le sa sak deuh thu a soi chuan chu pa po chuan hrathiam takina poi lo thuin a lo changa ka tho huai mai ka ti ani ti soi du mi lova ama in soi le wang chuan ka thin lung chung ril lama tang chuan ka nui ver ver mai he pa hi chuan mi thup moi ne thiam tak zet hriata hei tunge restaurant atang kan chu chuan vai mei chemel tha zet hian alo bia a maya hei trai ni hi nui sang in chu nu chu ma chona midang bula nu pui angamin soilain chu nu bulai ro adang dai chu kalom bak lo ilo chukuna party kan tum khai le rengang chumo naktu zana ti tumila local ro ati le chuan kalo ner saka lal thiat puya chuan a hnial done mokati laya pomawang chuan tum makin ka kalson ngal nal nal mai kar kalpel ka tum chuka kuta aron man ngal chata ithin rimem ni aron ti chuan room zetin kamela trai ni hi ti chawka chang chuan ner nung mai kar chunga chuan min thut tira ka tong du mi lo chumin en zau zau mai tai tai ithin rimem ni trai ni hi kalau ti le churan room hut mai ilungoi lo chun soi mai la khatiom khera ngai lo aron ti chu trai ni hi kalau ti le ngata mei chemel tha do ni chun pan mai ro se min beto bik lovin kan thlen na thleng chuan kanin belofa room honga khumlam ka pan rualin min zui ve ngal zat khumamuin phone ka en sana inti fai po ka pe lo amuta ka cheng hek lo min ron kwa tum chu ka lo tol son mak mai tai tai ka ti pal aron ti po chuan chan tum na ka nei lo ka thin rim lak lo tlat khanu ma min ko du lo khan tuna min ko le ve la mo min tok su tin puan chuan ka in khu a
kalamaron tol nai rual chuan tho chhuah tumin ka chea min ko bet ngal mi mai katipal ma se khanu kha ka thian ba kani mi alowania thinrim su tai katipal ati po chuan chang lovin kamit ka chin sana lalriat puya bungsom pakuana ziak tu moitei boy tlung tai katipal ati po chuan chang lovin kamit ka chin sana omson ka tum to lo wang chuan ani po chuin thla dulina thochuak soi suaya amu thil nu chuan ngoi renga lamain herin ka en kara hriat pui chan che ka hlau mange ka zui le che ka ti sualang em le ke ai tha mi chin an hel reng chung che hian eng tin nge ngai ngam takin kom theyang ti sapin ka tho chuaka bathlara thu chuakin mumbai khopui lang pe tuar mai chu thlirin puan ka sina kanun hluite ngai tu in ka zuin lai te chu ka ngai tu chuaka in chak chang nei ma ila hriat pui la ka kain thlasuna wangin kain sum tang khania tu na la mei che mel thazetin ron bia a anin po mel hle boxi keila ka vunte moi lovin a voi chho tran chu ni mai sia tle rol ti toinal chumi patan po an mi tala nga zel chu ni sia earphone vo in kamit ka ching wanga ka chung te ka po ngam to lova keima in kom ngam to heklo engtin nge kom chho zel don le ka maron ding omanga ka hriat awang chuan ka meng chuak re ya thing thria ka kut ron vuan tu chu ka en ha mai ka earphone chula thla in hriat puemin en reng chu ka en leta ilo harelo tia tho chu ka tum chu kamala alu ron ngata iboi mokatia ka hlau thong lu tuka tai min kalsan mi su o ati chuan ka nui sak ringot alu chu ka tuai sak zawa thi na te ka chunga thlengani lo chuan ka kalsan lowang che achan chu ka nei chuni ni to alom ka thita ni poin ka ngai tu lo che hriat pui ka hmuya chuan kutina ron hup chota ron tho chuakin ka chala chuan chal chuan ron toina thoham mai thi na ka soisu ka ngai na lo kum khuain kan cheng dun do na lom thi nei ka huwa tin ka mit tui choran hruzawa engtin nge ka trap te lo hriat le man ni kan hmaun kan threlei nem hriat pui chu wang chuan engma ka tiam thei lo che tuna kanin nei le tur po hi thaberang em ka hrelo ani tin ka phun sapa min pom kang nolin in chung lama chuan min lu puya soito su ka phal lo ka bulai om reng do na lom min ngai dam ro o masela mayai kha ka thian ba ka ni lo tak aron ti le chuan alua ka chu sak zawa muhil to ang tin khuma chuan mutha in ka ku a ani po chu mi ta ching le mai bok chan ka hlo luata alaka ka thik thu ka pe che fowa midang in mitla in min phat sanang ti hlau renga om chu karil ru hian nuam loin min ti chak lo tel ni berin ka hria mangai nan ti thina hian he thil hi tel ve ngai ani chuan thi pui khop hial la chakalo ni ngei don ani ti ka chiang khop mai mangai nei ka soifia thiam lova kalan chu tir thiam heklo ma se kanun le kom dana chi ka ayan thiam ani ngai chuan a thiam ve nge in ka ring ani amu hil mel thazet chu ka en renga hriat pui engtin nge ka ti don chele ti in ka phun sepa tuna ka hlo thon ber chu thian te thu ngai poimo luata hian anuna ti chiat vek ka hlau ani ber dina te ho khom ve se chuan heti hian ka hlau thong lo tur hindu tamna hmuna kan oma zule party hlimhlop chi sang enga ngai lovati pop mai zel rama kan nom sia suala tluk ve ka hlau ani ber party a chuan i kaldon loem ni inaom renga wang chuan ka zota alu thing nakin ka konga chuan a kut pani chuan rondomin min pot hnaya kaldon loe amuna hnial kha ka du si lova engma ka soilo ani kha chuan thrai ka ti che khai lung oi lo ti ka hria a ma se ka soi to kha mayai khan kala kai puimo zia hria lom chuan ke in phat san che ka tum lo boka hlim takin om to ro le inui lo chuan ka mu ta fu thei lo
tin ka bianga chuan ron piai zawa keipo chu ka nui ve ta sak saka naktu ka Mumbai kan chu san don ania ati chuan ka en ha a tlakat vel kan om doni ti motia kati lai chuan nui put putin nia ma sei thin rim sia midang nei ka hlau sia chu wang chuan in nei wat wata ikuta ka nupui ni zia ti lan na turbun la ka du tolom chuti lo chu ka chan palang che ati chuan ka nui haka ani vura tol vel chu kati le chuan ka sama aron chul zawa hopain kan kal koi don alom kan fang vekang khilam ka beto a dan hi nei kan in nei don boka ma sero pui theng berati ka du tin anui le farfara he pa hi chowan mel thatak em aril ru thatna wang shim po hian mel chhia ti phal lani heklo a thian te ni ngei tur chuan an ron phone a kalokal theilawang kanu pui hiama mai kal san ka du lo baka khatiang chu ka ti ve ngai lo tin hriat kha tin phone chu da zuya a oma chuan be thakin ka tho chuak suai mai dina te ho po ka betoa anni po kanin nei nia chuan an local nge yang khuwa anom ve theidona kanin sakna tur pon lo boi pui theyang chu ka hlo hian khuwa khan football training na tur siam ka tuma khotlang shroi tu ten an rem ti to bok nen sum tlema zong chu kan lo tho chhuwa thei po kha lualom ati chuan ka bungat ngat mai keipoin ka pui theyang che kain khol venual to a engti kai mo pasal kala nei ve nge karina wangin in then hun po ka bai vai lo nan kain khol ve ram alom ti in kanui haka inu thloi to hau lowang ka tai ni hi tin ka hmuya chuan ron fop wanga khuma chuan in ku chiala muin ka dul chu chul hau hawa kan no te khana pa hiangai dam theng em le aron ti chu tak supa chuan ka en ngal vat a mele in thiam lo na le nat na ka mu saka wang chuan a kut chu ka hum sak wanga apa kani himin hoviawang lo pian chu khovel ma chon ve te kha chak don sin apa wangin a ti thei ta si lo kan no te khan min ngai dam thei ta kang mo in chir na ne na soi wang nge ka khongai viau mai a ho reng lawang che kan chan lo tura khuwa noi na ruat po ni zo kang ala hun lo te po ni ma na midang thatak kan la nei mai the sin ti na kut chu ka mer nget sala nang main thiam lo to su o ka mangai chia kan no te po kha na ngai dam nge yang che apai na nu mangai zia mu hian alom don em sin anau tur te kan pai the ni ngai chuan ani point min en ve nge yang ti na sama chuan ka chul saka a tho huai ka mu chuan ka ha dam song mai mu hil ro kalo oyang che ti na nuwa chuan ka ben sak theka min mangai tak le khuwa nui na ruat dik tak chueng din mun le har sat na po tok ma se anin tong le nge thin in thenin mun la takain kal san le thin ma sela thinlung lamin zom to chuan in tona omdun hunan nei le nge thin mangai nei ol sam takania mi then khatin mangai na om ngal theilo ti thin ma se kan pian pui thinlung in a than nan le siam tu min siam chan hian mangai na chu ol sam takina nei tirin om tir theya nima sela chu mangai na ol sam takaron om thin chu ti re le ro har sa tak zat thin mai chau zo kani mi hring tu te po hian mangai kan nei veka kan thla le mai thei ngai heklo chuti rualin in mangai ton ve in nei thero an wang viau thung an sei fo thin mangai berte kan nei theilo tlang puya kan mangai ber dot chero kan nei fur thung an ti thin dik po dik nge yang ke ta ne ro mangai pakhat chia kaneya ani ngei point min mangai bok a mangai na jaw zong hre turin a thinlung le ngai tu na ka hre phak lova ma sela dan le che jia hian tam tak ka hre thei thung tam tak chuan min ti dang lam thei tu le min soi nging thei tu hi kan mangai nia kan ngai fowa ma se heng te po hi lo dik vek kher lo bok mangai na hi chuamaka shilfia se na ni lo kan mangai viau nia kan ngai te po hian kianga kan nom chi hian kan thinlung in a pom tak takem ti hialang chiang fo thin sia hriat puela ka om dan ero chiang takin mangai na dik takani ti ka hre thei thung alaka ka om dan angin tu mi padang laka ama kala om ngai heklo ama ai mel tha le nei nung tur po ka mu ve trewa ma se mit le thinlung in thlan bi kalo nei zia hre chiang turin ama lo ka mu moi thei tlat si lo ani ka oma be chial chunga tho sak chu ka ena
alu po ka duang thlapina met le to a chip buklai chu ka tham sak nak nak mai a thok zonga ka om ran lum le pap thin te po chu ka chiang viau chung thil ho te po chuan min ti hlim phatlat si movie vela kalau mu in ka en fova tuna takin ka tong chho ve ta chumu mang te po ang rum rum mai he mangai na hi ka tra puya at pha don khopin kalana a mi te soi kai khopin ka do in ka ngak thei bok thil mak tak chualo ni mi thak danglam ne so thei ber ka ti lo thei lo huai sen na tumru na chakna min pe a ke chiat na nat na le ma ni nun na hial la thei tur khopin min thunun ne choni mai sia hriat pui hetiang em adanglam hian eng tin ngei pian thei le mi padangyan lo na tak hiwan nei pui tu le hlim pui tu kan si danglam ngai mi su o tia phun sep sepa mui le narvel chu khoin muthil tum chuan ka ching zui tari ri ya ka taksa zu dan tu anoma wang chuan ka meng chuaka hriat pui chuan min ron fop ngal chat mai kamamo che tina thom no chu phel sok sokin kamut korpo chu phel ngal veka kasam hi seya kamonga thlengzar bok ne na chang chuan a hnok ka ti ve thina ma se tan toy ro ka phal lo thung a toy le sei kan mu in kan ota a sei le toy kan ot le a chu wang chuan mei chia kan ni na ngei na sei tur ani ka ti ve tlat mei che tam tak mi pa ang mayan bek china tan kual vel te anin mele melo lam ka ngai tu velo mei chia kan ni na ngei hian sei sela chu keima ni min choi tu le mi pa te mit la tu ani jok fo kan sam min choi tu berani pakhat ve a chu kan hria thia tha fo reng ani tlailama kan thlok chuak anga ka soi to angin vur muna ngei kan in fiamang khoya ber ngei kalchak ati chuan jammu and kashmir lam chu ka ngai tu chuak vata kan chung te ti mai la ka zin zoram moi te in ton le na muna ngei khan ani chu thi to ma se sul nu fan pa ani mai tun thlengin anu puila in alangai em renga an fa pa la alian to in pa ang mai ni le ngal achang chuan kalai na thin sipai te nun hi toy thin sia uzola khanu puya do tin mangai bok nen athi malu tukha ka ui tak zet hemi te thon thu the protector ti poi kan la chiar le mai the ni ka kal du na ka soi chuan a lo pom ve mai boka ma sere ro kan cham don lo thung tunlai phei churam ria boingun riau le ngala in bol fain kan in siam dun mol mola kapum tile ngul thin chu hrema ila kapum chak lo wanga ka ngai mai bok airport kan thlen lai chuan tuemo hian an ron bia a ka hria ta hlau nge kal son dai le ngal aron let le chuan biang ti pur vekin kalo ena min mu rol chuan aron nui ngal hok hok mai ka bianga chuan aron pi zawa kanin nei na thil tur ani kha i hria te ro rem ri lo thuro kan ri tlat ati chuan ka zot zui du bik lem lo eng tiang takin ti tum ni mo thlona chunga chuan kan thu le tawanga zin le ho tur ho chuan phun mur mai thlona thlo chu tan ta ka chuan an beng cheng tawak lo hlawa hriat pui kut chel chung chuan thlona dar thalanga tang chuan chhum chu enin tlailam ni khotlang lama liam mek chu ka thira amoi jeso keima hi chhum chunga thlok anga kain ngai ti in ka phun sapa aniero ka dara be na nui reng ringot zana kan thlenga hotela thlengin ani ero in mel hria talo nei thonia seita kan khan helam chu boru ka vot vur mai zanri kan nei lai chuan an thil chhop chu ka ngei lo nge ka uak tur mai toilet lama chuan lutin ka uak ngal vak vaka an thil ron chhoprim chu ka hnara la chuan a cham tlat le ngal tai I thaim hriat pui chuan pon lama tangin min ngai tu hriat tak hian min ron kova hriat pui teski ti lei pem karai ni mai thei tun thlai kala period mi lo ka ti chuan tak mo ka kal ngalania tin kong kharin hongri na zuya ka pum chu chul hau havin lo ni sham te o tin ka phun sapa hriat pui a poron le thar lo teswat wat te ka phur tonia olalpa tai teswat te tin pathum ve lai churon phora pani chulak sakin toilet ta bok chuan ka lut le a ka tespa chuan ka tong trai mol mai reife kan nga nuwa line sen pani churon om takala
phur lu tukin hriat pui chu ka ku a karai hriat pui karai ania tin kalawm awang chuan kamit tui tling pam thei ani la chuti bok kalawme tuna chuan nat mai ka phal to lowang ka chan thiang to hek lo tun tum chu phim khur takin kan che tawang tin ka dul sona chuan a bei wanga ka hlim tak zet ma zeta chuan min mut puina phur zia te afa mel mu chak zia thu te chu soi mil miala kein ngoi rengin kalo ngai thabok kapum ku chiala muthil ta ka chuan thawai huain kein siam rema ka muthil san ngai meu lova a chau wang nge mu hil ma sange ngei zel ma se poiti na em ka nei chuang lo angai thathlak veng zok tunang laya in uire san na tam to em bok nen khatiang te ka kan tong ve mai ang ti ka hlau ngoi thin anuam lutuk tin nui harin vur chunga chuan kamua kalet kual top mai hriat puya po ka sira vur tol na nen chuan ading vera na atol thiam chuang si lo chu kanui zabok nen kanui le kur thin mizorama vur hetiang tluka tam hitla ve ngai hek lo thiam ngai na om lo hrimani heta hian lo mu vela kan hlok zokang kati chu tumru sau sawa chuta thui lo te tol thlak rualina letle ngal topa kanui le kur chu la trakim lo nui te vet chu aron ti toy tuka chuan kanui te deu vur chu hlomin ka vom thla a awma chuan ri dar ngal chuai bok tak zet che hian tina ke tron na chu phelin ron tlan chowa nui chungin tlan chiat pa chuan ka vom let le thina atopa tlan pe to lovin mun atanga in vomin kan nui dun hoka ka hlim tak zet ka sam chuan vur chu kai nuaya ka thom hnuah nen lam ani po chuti tho min ron nain vur sur kara chuan kan in fop vonga ka mangai chea ka mangai reng fowang che tin ka chala chuan ron tau data chang kher lo ma ila ani pon ka chan na tur chu hre chiang ani keipo hian ka thin lung zong in ka mangai ti hi vur manga kanin fiam zo chuan kan pia khul jin teri abuk turan siama chuan kanin thlaka sahem min nen biar chuin chopin kaina ro phal hau lo thung sahem min chu ka ei chapa kanau pai ta chuan ei in kalo du em kha lo makran love hriat puela in min du thiamin ka ta na poi thei tura hriat ka ti le ka to a phal hau lova min veng run hian ni ringot then turin kan ti che sia hriat puenu le pa chu kan ma anding ran mai hriat puya po chuan min chel ranin anu le pa thu chu zoma tum lo thu a soi ve zat bok la hriat pui engwanga he mei che thla theimi lo ngei ni ani ai than tam lutuk apa jok chuan atile hroka anuero atong lo hrim achan chumo ka mangai ani kanui mangai angchi khan ka mangai ka hlotling ani chuan ka du thlan na min za sak tur thuin soi kha hriat puya chuan ati ve maka henu kherlo po hin tamasin i thlang lui le ni chuan kan tui thlarang che ati chuan anu jok chuan in sum turin alo ti vata apoi lo kapa ka mei che manga in pom theilo ai chuan a thalom ka fa sha ai chuan a pai fa sha jok mai ro se anu le pa kanom don tholom ke chuan khovel ma chon dan le kanu pui fanau en kol turin ka thok ve thei tolom i pui na kama mo bik lo ve tin min chu pui tuma apai na ron ko le wang chuan ding datin kanin hera keima wanga pa te ne nan boi fo hi kain thiam lo tak zet ole a thae inin nei theyang ma se ka fa pa iko mo phur na khai hlen ngei turani inin mangai na kan mu fia ta e kan dang to lawang cheu inu nen hian ila nau bok nen i mangai ni lo i then le mai turin yang ti kan lo pui wang zo kania iler san le mai turan upui nei kan phal lo wang zo kani e aron ti ta ka chuan ka tra nui hak mai ni e keima jok min lo ngai tu wang le kalo ni chu hriat puya ai ko pata wangin min kal san le mai an hlo wang zo kalo ni ti ka hriat chuan kalom lo thei lo tuna chuan kan chung te ve in reman ti ve ta chuan min ti hlim tak zet hriat puya nu le pa te chuan mal som na min hlan mola tuna chuan kan fa palo puitlin zia kan mu to a thlamuang takin om to ra u inin nei nia chuan kan lokal nge yang ti in min thla zuya hriat puya nen chuan nui varin kar lam chu kan pana
tuna chuan kan tur tang na le kan be tang na ra chu sengin hlim takin kan om ve thei don ta mumangte angrum rumin ka hria in kan thlen rualin in ku in kanin nui dun sen sena naktuk lama dina te ho pon ron thleng khom to don bok nen kan thian ho kananin mukhom le tur chu ka phur lo thei lo kanin nei na tur mun po siam fel vekin ko ran hola kanin nei thadona dan khatna tlin lo ma ila ama nen kanin nei hrim chuan kalom tok em tho du chuan dan khatna chuan kanin nei thei don ti ka hailo ma selamidang buma pathian ma thil sul ti kha ka du lo ani kan mual pho to tho thova kan ni na dik tak angalan mai hi ka du jok kein nei kor tur lam nen kan lei vek to a kapum ani tela ron pong ve tran det chu enin ka hlim ve em ringot dina te ho ron thleng chuan beng cheng le nga luaya zira le minga po ngai te bokin anin hial le to rolena le dina eroin kanau pai vel chumin zotin ming phu anin chu le ngal zat eng ang poin lo tilok ma sen phu don chuan lo wangin kanui liam mai maya nupui voi ni rupa chu khoi mo angai tho nei vele tur si ni tlan chedok doka min ron tlo ve tur chewlom ai zola kanom tin hrerenga ti in hriat pue ban puama chuan an hnek data kalo nui hak ringot mi suinal tul maya hei wangan hi hriat pue poin mei chedang mel reng tum lo inin mun tur te po vc te kan deal fel to a in nei zola ma chuan ron chho mai ula thang a thei phei chuan satran ngal thei ula keini point sumlama tlem chu kan pui theng chau chu dinana ron ti chuan kalo bungat ngata sumlam kha chu boi thlak lo kanu le pa te ba ka kan hlo in kan chhor thei em ang kati charna kha kala chol san bi khleinem anma ni lamin min ron bi a kan ei khop tur chu kan vai bik nang ti in ka soi ve sapa ni khuwa kanom dona rolena hi mystery a in mang thei nga lang ania tuina lamalom keini po kan ron ho zau dona thian ho in mu khom kha triu mai zan in chukanin mu khom na pualin ar kang u tin zira chu ron phul hluta midang po chuan an lo pompui ve clear bok kanu tein lama omri du viau ma ila anma ni laman boi bok nen ti hian ka om tlang ta top chu ania zana chuan ar kangin cold drinks vel nen chuan kan me a zupa ngain in ngai lova hei hi an thian ho ka ngai san na ni bok tunang laya tlangwal chuin lowa barpon om lo laya anni thian ho rui mu tur om lo chuan om ve thlo tani ar sati chu ka ei hlaka karil tram reng mai nen hriat puan frit cha kei turmin da saksa vek sela thil ka ei thei boka ka taksa chu thau lam lek ni in ka vun pon nung sur to mai min nal min ti thu min hril ta fo mai chungla chu hriat pui huat to ka tling zia le ngal an thian ho chuan an chan chin in thrilin an nui le dar thina khap ka tum lem lo anin mulo rei bok nen an pe chen meng te se kamuta chua to wangin room lama kalu sana trong trai ma sa te in kan hlim na chumin lak sak lo turin ka dil mola ni buina le har sat na kan paltlang tam to bok nen torle ka zuam to lo ni ber mai in nei ni chulo thlengin zam zet hian hriat puan en chuan kan thu dun khara ani ro phur mel lutuk cho za thlak lam ma ani pastorin in nei thu tiam in cham tir lai te chuan ka khur dara ma ni ti sual hrian kal ngam nei ka ngai sang hle ani tam tak chuan pathian le ko ran ma dot mangin ani nei fowa tunami te roin nan ti sualang nge dan ni nanin nei ngam hi ro pui ani tia thu soilai te chuan kalo lom ve em ringot ni tam tak chu che sual reng chungin dan khatna in nei phet tuman om fowa ma se kan bum theilo pathian om ti hi hriat reng tur ania in nei zo lama in lam program kan siama yang fela le smiley ka mu chuan ka aude hliaya hriat pui yang fela le smiley ka mu nia o oi nuam ka kut chu bengin hriat pui chu ka ena alo nui var mai itan liu ka soma anzai don alom ma se dang ro thuruk ti in nu pa bik thut na tura chuan kan thudun rana dina te hoin hlamin ron sak chuan mi puilam chuan nui dar mai karin ai dai nan ron kal tama a football khel pui ta chenin kanu le pa le anu le pa chenin kanin nei nian om chuan min ti hlim tak zet chuta hriat pui chu chuak dain yang fela te chuan ron ding chuaka
hlasak ve an tum chu mipui lamin an lawm viau mai ni thawm an nei lian mani chuta leile van ti ngei mai chu ron sa in kut kalo beng ve a mipui pawh chuan kut an beng thup bawk engwanga min hmangai ngei ni tiamin zawh chuan hetiang bia thudi ka chawn nang che smiley zai zawh rual chuan lal hriat pui an mic nen a ron lut chunga ka chu nun nemi yang thei khopa fel pian thiam sak mel tha nang ngei hi ni tia ka bianga ron piai chuan mipui chuan lo au dura hei chu ka be sei pia lamani an pathum chuan ron ding tlang in an zaya kumtluang dia tan ka thlang ber to chea leile van ral ma chuan in then long ti chuan sarual thapa hlim zetin kalo nui sen mai hetiang ka be sei phalo hrim an oin ang tlang in an zai thiam tak zet fam kim thei ni hek lo le he le hring nu na hian in hau thin rim chang atam kanin kara hian chulai thu chuan kan nun hlui min ngai tu chhuat tir lo thei lo ni buaina le har satna zo zai kan to te kan pahnia hminga te huan thlama kan tlan lai zong te in then nuwa mun danga oma ka ngai thin zia te chu ka ngai tu chuak lo thei lo a hla chuan mit tuilam lama titla dina te ho po churan chuakin hriat puya chuan min pot chuakin kan lam du na nui harin virkual chuan a taksa chuka bo chata an lo au dur an zai zo chuan thil pek pe tu turin ko chuakin hriat puya nen chuan kan lo dong dun zela thil pek po kan dong tam hle mai mi te that zia ka hriat chian pha bok ni a hun main kan che suala adu lo zonga kan nom chung point kan pathian chuan min lo en san ve ngai chuang reng lo ngai dam theilo la anei hek lo mi te nan thin hrik le mu sit po kha la ka ero chuan mi poimo le afa te kan ni na bo ve ngai reng lo wa min sitin min hol ve ngai hek lo khovel mi te mit mo mu sit om le mi sual ber po in chira lam hoi du tu nar ngai lo pathian thaber kan nei hi kan vani hlo em zan lama chuan chung ku le thian te nen bak kan om to lova kanu le pa chuan hriat puya nen ngai tam min dil mola hriat puya ril ru that zia ka hriat belani ringot kapu ka horeng reng lo chewania in fanu nen kan in kara khati khop khan om lo ula tuna kan in mangai ang khop hian kan in mangai lo pha zo kang mangai na kong dik chu rual rem ngai lo an ti kha har sat na le mang an na te mi pani thin lung ti chaka hrual puitling tu an ni zok nang ni lo rem ti mai ula kan pani khan in nin hun te po kan nei theya ma se hein zara mangai na dik le do thei na te rin om na zong kan zir chu pha zo ka sin ti na nui vera in fanu hi ka mangaya tin hetiang khopa mei che fel le tha nun nem le en ton tlak hring tu in ni hi kalom zo ka sin nang ni om lo ula kanin tong le kherang em ti po hriat lo hi khang kan har sat na to zo zai te khan kan pani hian min ti het tona nakin hun zel thleng point thalel taka min om tir tu tur le in then thei lo tur khopa min om tir tu tur zo kalom tuna chuan in then hreom zia kan hre ve to in karinga a thlen non to lo ngei ka be sei in fanu ka kutamin hlan phala wangin kalome tia kanu le pa biak na kha na ne hle ani kha midang ho nuwa dina te ho po chuan muzui thapa kan pani chuan kan nu paruma omin kan ti dun sepa tuna chuan khoya ma kanin pensan to turani lo kanin kalsan thei tak lo zia kan hreton to a kan har sat le thinrim lai ber point in then rot mai lovinin vuan ton zelang tia thu soi chu ka buk pui ngata khuma chuan mudunin kapum chu chul hau hawa trong trai kan dil na chuan ra tha chu zel ka be sei bok dina terualin khuwa kan let vele a hriat puya chuan in munte anin na sakdan tur velan rel ho mula lian ma sak kan tum lem lo wangin reipo saka ngai mel lem lo concrete vek du ma se ke man ka du vak lo wangin kan ti du talova achan po lir ngin kan tur zeu sia angin nat phei chuan a tur na ber tur zinga mi kan ni don bok nen chu ba ka ramchang kang te ti ang devin thing tha le nal takin saila ka du zok a khotlang ang deuh thoi na mana piang in min pui thina hriat puya polom thiam thei hle keipo chuan bula omin thing pui vel te kalo luma nuteiten min troyom bok nen ha dam deuh zokin kom thei pha hriat puya la in kanau pai min veng thongin narim le ha thla ka tho phal lo ani ber skula po ka thok le to dona
tu ma in kom da na wanga min sel to olovin thataka min betavek chuan min ti ha dam huai bok kan khua teacher na dil fu berinin ka hria hei hriat lo khana izir lai mel tha le hlotling turi thur chuak nala tiamin trong khum to kero omma se chan ena ken ngai lo thung ka chaw lutuk tin khuma chuan thuin ka thoham hama ka ke kham ut ut chu chu min ka kun hniama khoimo mute keiman kalo tiange hriat puya chuan ti in min thut tirin ka ke chu met ngal zata kanau pai lian ve tran nen ka ke wung thin chuan in min lo ngai tu ve le chong em thin bok nen min ngai sak na le min duat na chuan min tilom ve em ringot na poi kal to lo mai la ka du inau nei huna phei chuan chol lama yang che ka ngai tu che nia kanin po heian sa zo trep to a ka ngai sak man deuh tong che aron ti chuan ka nui saka khulama chuk le te ngai kha min ngai tu su hei nu te ten omalom ka ti chuan anui deuh haka ka na thlan ve hi bulamin om tir thei lo tu ani zia ka ban san le dai done moni tak takin helam training na mun ka hon thei chuan chol san mai po puilo na dang ka nei to don thova khotlang shroi tu te po ka dil to a an fa te ta nan du bok nen bul kan han tran veang chu ati chuan aluwa ka tuai sak zawa ina hiram ta na nia hetianga ol sam takai ban san le mai chuan i thil ti te khan thlon vek don sin atru le khulamai omanga ke chuan helam hi kalo en kol thei thowang min ngai tu mi su ka ti kha keima wangai ni turang thleng phalawang te ro ka hlau viau thung ti hian nau ka pai le mai si nen i thian ten tha takin training an nei renga nange roin min boi puina neng mai ti thei si lo in thiam lo zeta ka ti chuan ka bula ron mu thla in min ku a apoilo ka tuina chulo thama se ka nu pui mangai em la ka tang min la sang tu ni donai chuan ka ban san mayang ikianga om thei hi ka du beralom itel lo om sheom zia ka hreto a tuna chuan itel lo om ka tum mai to lo tin ka chala chuan a fop wanga ka hrialom ma sere ni don lova ilo hole vat donalom i thian te poin an ron bereng che bok nen helam chunu te te ba ka ini ten oma min ngai tu reng su tina ko nga chuan ka kut karol luta lalhriat puya bungsom ni na ziak tu moitei boy tlung zinga ka hara ka tho chuak chu ka pute te ba ka dina te ho chuan Miss Mizoram an thlan chuan lo en thap chu ni in lalhriat puya lo thu ve ka mu chuan tum makin khatiang en chu Mizoram chuan mi si kan in cher chuak chuta Miss Mizoram nung chang thalo tak kan thlang fuwa khatiang an thlan lai khan kan notice pui te chu UPSC a ten in ziak tlinga kan Mizoram ve chuan UPSC ain Miss vel mai kan la boi pui chu nia ti in ka phun laka ni adik khop mai state dang chuan officer lian pui le thil ti thei tak kan neya kan Mizoram eroin changkan na tha le hlotling jok boi pui ain ti hian Miss mi pasal chu sak le mai tu ro mang te kan cher chuak le ang ti hlom Miss le model kan nga hlura kan notice pui te chuan le kha zir trau in na sang le tha andam chung dai tur nei tumin an beya an hlotling supa chuti line Mizoram chuan Miss le zai thiam model vele mobak kan nei lo ni himo ring turam ni si hian changkan na lam hoi lo in ma ni tak samoi na lam kan hoya India rama hian sarkar na thok tlem na ber kan ni hial o masin pute chuan ron ti ve bok ka ngai dan chi ani namdang te chuan an ramtan thei top chuin an zira Mizoram ero ahminga le khathiam tamna masela officer lian tak le thil ti thei tak mu ture ro tlem te ba kan omlo kan boi pui ber chu milar ni a in la kual vel ani berin ka hria na sang tak thok thei tu rein cher chu ain keini airam lian le hausa jok ten an ti thin Miss kan in thlang kum tina zirna lama kal tam MMC in IAS IPS ti vel mu tur kan om thum meu lo chuani hi kan ming that na chun namdang ma kan chuang le a heng ai chuan India sarkar noya hian na sang tak thok te nei furila namdang mi te hian min ngai sang lawang le kan mi zo pui tlem te hlotling an tumru na le huai sen na wanga India ram mai
ramdang chenina riat te kha kan fakin kan choi moya ma sen hlo thlin na le tumru nang ka put le kan tum thin si lo kan mi hlo tling nei ten chan chin na chhezonga om deuh le kan sel luai luaya a hnuwa namdang in han pos se kan lo fak le luai luaya mason hi har don hian ka thin choi ang u khating en mai mai lo khan nutei na ron ti chuan an nui hak hloma choi tur chuan an tho chuak ngal sap sap bok nu ho in min han hau hi chuan kan tlan se duai duai chuan ni hi cho chui va ei tawng u miang zo ar bu chir ngei kha o tia pute chu aw lo lovin chei do kan chu kan kil ngal thapa tong trai na nu te in mangin tong trai lai din ron rak thate ro chuan min ti dik lo zo vek aya enga nge min si ringot mingler tia ron aw chuwang chuan nu te tong trai lai po top chatin laldin lian tong lo ni mit ching mak ro ti le ri na tong trai thale a nui rik ngamani to si lo kan nom huna chuan kan nui in sum chu kan taksa chung lama tangin a rile op thin nu te tong trai zo rual chuan in sum thei to hek lo kan nui chuak ngal hok hok hloma dina lai na thian te chu hau pa mol mol bok enga nge min si te vei minglu lian awang ve kani kha ti na phun zui bulbul mai anni po no te ne nan la ni tluang zel ti ka hria a kalom viau dina puitlin wang ani po karing an thian ho hi tun lai mi pa ang lo takin an ler lova pakhata an rin om thei viau hlom mai hei wang te po hian yang an bial nu ten mel thatlang viau mai nia liam le chuan hriat pui zin tur po chu kan vai liam le lo lova akal main thu min cha le mol mol phota mi pa be mi lo tura min tie ro kanui ti zaviau nau pai pur lu to hi tui nge min bem ngam reng reng ang ni chak nan chan le ngei ka be sei him tak le in he na nen ron ho le nge ang che o hriat pui kalo ngak reng ang che ti sapin in chung lama kalu zuya ka ngai ngal veng veng mai tuna hian ka kiang om le ngal mai se ti te chenin ka ngai tua atel lo chuan ka kim to lo ni ber mai an chak le kanu te na ti rualin ke roin loma wangin ka mit tui chu ka hrufap thung chuta an trophy choi chu hriat puya chuan la in an vai mai chuan ka minglamin an awa tv chan ma ni se kalom tak zet ka be sei phak lo ani mizo tonga hriat puyan lal thakim itan liu liu ani hio ka fa nen khan ka mangai cheu tin camera lam choron hoya ka oma kudda chungin keini point kan mangai che ti sapin kamit tuiluang zung zung chu ka hruwa tuna chuan india rama number 1 an hau theita kapum chu chuli na pur ak to bok nen kanote po choron chedat mai ipa ten ne nan changania ipa ang mairin omle tharon niang cheo tie be sap sapin mutur chuan room lam ka pan zuya ka phone ral ral chula in hriat pui mingaron langngal zat ka chan rual chuan min ngai to em aron ti supa thlani chung te meu ka muto lova ka ngai ti pi lamani ngai lu tuke kan no te pui na ngai to che chuan in chakha hre ve po ni ma na ka pumaron pe tania ti in kanui haka aron phur ngal hle loin en kol thaula dam chon kar top lama karon hoang mi pai nai lo tiro adan pa ngai te bokin kanin bia ka piang min zo ani zia nai lo tunge nau nei hun don lama awak chuak reng peang ina kom chotani hi lo ho watla ni mai nangma zo khan duain mei chi nei in sama ma kati chuan ron nui huka o kati mei te ho bial nuan nia kalo mel tai hleinem bong ang vekin nang lo mei chia chuka muthin kati kha ti in le lama tang chuan ron au deuh lo lowa kanin ngai zon tir vel thu ron sei chuan kanui ve hak mai dam takin lo ho ang che thilpek nen kalo muk ve nge ang che kati chuan ron nui fur fura chi mo kalo ho watang khoi mo lom nai te email kha thazul sotin ka hria ati chuan kalei ka chu khum waka in video call chuan mel hi lang mak thei si ka du lo kamu pa dono tin khuma chuan kamu thasat sata khoi mo ka no te ka mudu aron ti chuan ka dul chu tilangin ka pum chedat datin hriat pui chu ka hril ngal zata ani roin phone atangin ani awang chuan mu theilo ni ma na alien to hle mai pa tak tak ka ni trepe aron ti chuan ka nui ve haka
phone po chu da phal lovin mutsan mai tur chuan min tia kamu hil mel mu tum le ni mel alo le screenshot ji le ngal ni liam le meu chuan hriat pui ron ho tur chu po na muakin thu thlenga chuan ka thu wanga kanu te te ro in chung laman in kom thung thla chu eng ruya April ni somni panga hriat pui birthday ni boxi chu eng kim kan buat sai sa nen chuan a phur omvel vek mai kari ka hriat rualin ka ding chuak trai traya kong pui lam chu ka pan vat chuta ka mazona kar chu ron dingin kamingai em angei chu ron chuak ta zan mai jin sahak chuin mele pekhle abana pharrual chuan ka theito ka chak chuan ka pana azak noya kudrol lutin a oma chuan ka be ngal than mai a oma chuan ka biang nor nak nakin ka ta chuak si ya min lo ngai ve hle ni mo ka ngai ang che che hian ati chuan ka bungat ngata ka muya chuan ron fop wangin karon ho to khoi mo ka fa chu kan lo khoyange tin ka puma chuan ron chula hriat pui hrildu che kaneya tin ka omson deva ka puma chel run pa chuan soila eng thil nge ati chuan nui hakin ka pum chu ka kok chawa doctor in heta hian no te pakhat mai ni lo pahnian omati ka ti chuan ameng deuh ko ka mo phir mo tai iti tak takem a phur lutuk chu au deuh hluaya kalo o ve vat bok in lampan chuan kai pheizuin kong kabula chuan ka dinga happy birthday hriat puya ikum somni pani na kalom puya che kati chuan min mel uvuta nui sangin kongka chhongin ka chung te ho chuan an lo wisrul thap bok nen nui hakin min ron en le a chuta kek nu te na lo ken na lam chupan puin le du thu samla chuan chem lum don nia tin pati chu ka kok zawa du thu sam ka nei lo ka du thu sam om chun chui om to lom tin pati chu chem luma kek chu zain min bar ma sabera midangero anhnar le maya anin tat ber luai hloma kalome chuan karon ho hunei thilpek chu ka be sei ai thani la thakim ka bem tlulawang chati ka vahlau ta em kanun zong hin tan ka mang nge yang iu pai mo ka poisalo nang mai ni chung chuan ka ein ka kalsan ngai lowang che khuma kan pahnia kan mut nuwa chu thu chu soya ni ke po he khuwa hian ka kal lowang ti ka hlau kanin po thalea kan lu lu thei to dona naw kane nai bok nen mamo kanin leinual to mai ke point he khuwa hian i om lowang ti le he khuwa hian karon thok lowang ti ka hlau nu no khopasin achan chu ka mangai ber ka tong ta si chea atira kha chuan kanin upat hlei em awangin ka nai du lo chea ma se tu nai ro itel loin ka om thei to der si lo ka mangai che la hriat pui ti in ka kuang het chau sawa ka hlimani kan bul tran dan fu loin buina le har sat na ten min tlak buak ma se kan hun top la mai ro hlim na ten min muak ve ta thunga kan dam dun chung zong chu ka mangai reng to ang analutuk tin kanaw nei tur chu kain pedru fana hetiang hian anang ti karing phalo hriat pui chuan duat taka ka sama chulin min thlamuan pa renga kabula ombe renga wang chuan ka thlamuan pha hle bok khopui dam doin pan lawin kan omna khuwa naw char thiam kan pan topa ani chuan min boi pui zung bok ka thlan te chu chuak bat mai tur sham ro o an ron chuak tre pania tai tang fan ro tinani po chu thlan atla ve bat tho thei top chuan san ka pele vaka note trapri ka hriat rualin ka tho huai mai mi pa ni pakhat zoki san pele te mo tang fan ro o ifa te tan hian i tranangai nia tin pitar po chuan min fui ve sau sawa reivak lo nuwa mei chia ka hring ve le ngal bok nen hriat pui lom mel chu mu chuak zat kara chuan ka mu phe ruai kanu pui du tak har to la kan fa ta tui halania tia ka beng bula phun sup ka hriat rualin ka meng chuak re ya hriat pui nen chuan kanin mel ngal chat mai note pani ka bulan mut chu ka en ngal vat kan fate ti sapin kanui haka an mit chingin pakhat choron chik thata thokangin hriat pui chuan minron pui ngal vat pomin ka hnute chu ka phor dona hriat puan min lo en reng ti ka hriat awangin ka top le ri min lo en kursu
kati chuan anui hoka a hoisan rual chuan ka hnute chuka bara ane ngal dok dok mai ka en reng a voi khatna ma ni se nu ni ta ka chuan ti dan tur lo ve zel mai pakhat churan har zuin an pahnih chuan ka petona an la te bok nen pom hreoman ni hau lo hriat puya chuan min ron enina ki ei saka a hmela chuan hlim hle ti ka hria in lama kan ho chuan nu teiten zoar le voksa nen min lo loma no te te chu pom in chuin an rile lu mai kanu te ho po nak tu ka an lo chodona hriat puya nu le pala chuti bok anaw te ro kanin nean ron kalba kha chuan school lu to nen local lo mai turin an tia an chak lu tu kerwan khongai thlak zok ma se an u hian an zirna ngai poimo puimiau sia zana chuan hriat puya naw hlam ek suin pon lama a oma ehe kha pai ni meu chuan in sutur tur mai ni mo thai boy deuh ve khoi mo thamui thlumi fa te chu enang miang kan mu uin an naw nei thu po min hril lok du lova enila dina churon awlut lo lova midang eron lo nui tha thung ehe an ba mel thave hei chu ka duat tur ka fa pa ni hi ti in kan fa pa chu apoma minga te ro in kan fanu zo kan pom thung apile puina mingan sa to a ma se ke ta ne ro kan fa te ti mai hi ka du tok ri khop mai an ming kan la shelawania rolena na ron ti chuan nui hakin mal som puile lalpek luiten ni kha ti in hriat puila in sulam chu ka pan san tari a nu teiten kan suanga ti pona phal hek lo an pa kania ka fa te zun le ek chu ka suturani thu tak ru na ti wangin an chu du talo khania abula chuan vadingin i chau to em ikuta kham lo em ni anuai nok nok chu enin ka zota chau lo e hei ka zo trap lo chet ve phet te khai tumange indim turin an ti che kha i thia pu ta ni zongin a thalawang chu wang chuan engma khalo ti tum su o kaum hi i du le that deuh hunai ti zok don nia ti in a samma chala bethlar cho hui son zawa ka hrialom ma seo mai mai hi ain thla hrunom thina ti sapina bula chuan ka thutha a kaum hi i that ma chu kei man ka ti vek mayang kan fa te pani hi thatakin en kol la tok kan in lu lu huna po kei man rong ka bol vekang ati chuan kamit ka san zawa i bol thei tak takang mo ama poi ni soya keima thawin ka bol zia kati chuan ron nui haka idam lo chung chuan ti ngei ngei do ne ti na lu chu tuai zawa karing renga rong bol reng tur chuan mi pa hi chuan an tlin lo reng ani ifa te hi en kolanga ni mai lom nangma an chhun lu tuk chia kalom lo lek lek kati chuan a puan suk chu din chu puin ka fa ten ni miaw lom ka thi sen atanga piang chuan keima min ang turani ati du a kalo ner nak mai ipai ni hring vem ni tikhan ti big reng reng su nang ain ka chau dai nia kati chuan ka bianga akut hu chuan ron pia chu wang reng chuan alom ka duat em che kan fa te hian a pa zok hi du sela chuan ken pa chi hian nang hi du chela chu chu ka du thu samani ti in ka chala aron fo bang banga atu soy wang chuan ka lai hle ringot a soi om zia chu khre chiang hle ani kanin nei nu hian thik thu che zul hle ti ka hria a tuna po afa telam hian min ngai nat lutuk chuan ka kianga hun mang tam thei lawang ti lam bokani lo ngai tu le ni apun ken chu zar sakin i ho e mai nai kalangai reng dona keima min du zok don tho tho ka ti chuan ka hnung lama tangin ka ko nga min ron ku a teu lo mai keima chin ka duin ka mai thei che an ni poin an mangai thowang che ma se kei aina sa hian an mangai thiang lo che ati chuan akuta ka si sak waka lalhrit pui ifa ten ni hi khatiang thu sei ngai su kanuna nang ni hi apoi mo berber turin ni kan thi sena piang ten ni hi lu tong ti in ka kaya kei poin ka mangai thawalom ken kol nge ngei bokang na chu ka sei to kha tin din ten ka fa te an lo chai na lam chu kan pandu na an pa te vek kan ni hi chu wang chuan hemi te u nau hi chu kan du tang dinan na lo ti ngal zata i trong thei ka ange ka phalmi alwania hriat puya chuan ati ngal tonga zira te ho chuan lo nui hak mai
Kaya ngan ni chuan na thazok dailom nangan chhun che ni chuan an nu om zem zum si di na chuan ron ti zui vele zata he pai chu nial vak chi po ni lo nial chung chu tong pe tiang vel kha ni an ho nu chuan kan fa te nen chuan ruma kan luta afanu pom chunga oi ve dur dur chu mu nuam veu mai ni kum som ni pani le ka pa ni ya ma sela mo phur nai ro mi pa kum som thum ral kai to te ai poina hlen thain ka thin tam tak chuan na ti ang nau ek suk ten pe hau lawang tin nau poma oi hliau hliau te po mi patam tak chuan pa an ni na hrelovin na mi pa zia lo an ti fo renga hriat pui heroin pa ni om zia hre chiang te po aniang ni afa te fa ai chuan ama po fa zok huam tu pa ni tling kha ni mi awalom an du om tak zet mi nau pom ka mu khan ka lo en liam mai thina ma se ka fa te ngei kan mu ta ka chuan pa ni om zia le fa te lo mangai nat zia ka hre chuak chho zel don ni in alang ka fa te risel ta ka nom zel theina nan pa hian thei top ka chu nge yang ti na fa te pani chu en ngoya amita chuan mangai na ka mu sak the ani ni tiam to a len ngei don ti ka hria chuti rualin ka fa te mahun tam zo ke ro pathian kuta ka hlan thung kan sira kan fa te chumut tirin kan in nui dun vara an kutte takte le an hnar ngul sang wa ma se te lutuk si te chu thlir nin an harani ber mai kan fa te tra wang chuan hriat pui nen zan laia kan hara kan hu te chuale lambe be nek tirin an la te buka an pani poin an nok lo viau mai hriat pui chu ka bula thuina fa te kut an oman da trai chu khoina lo en ve renga an nek zo chuan an puan phelin rin angei nan zun le ek nen an lo ber na samai hei wang hi ni nge yang an ron tra ni shufai zung in puan dang chuan ka tuama an muthil le ta ka chuan an ek na puan chu jing lama suk tur da in khuma chuan ka mu zui le an orol ring hle mai tianui sukin an mu hil chu en renga an telu tu khiamak nau piang ka voi khat mu na nia ka fa te nge en la ni zui ti in lom ti hriat zet hian min ena ko patel telanga min kalsanin mei chedangin ei leng ti te nia ka hlau ni kan fa te fa hraina nom don ti na nia ka ti chuan a room ngata ka soi photo i vun churin i mela lo dang ta ni point ka kalsan ngai don lo che kan tar hun thlengin ke ai thima satur point ka du lo che ka thima sanga chuan ka lungha kang che he khovel eng ke ai mu ma sama ni la min kalsan masale zel tur chuan ka phal lo che tin ka chala chuan ron fop zawa kanui sak ringot ko in ka mai chuan kanul thuak ka danglamai su o ka mangai che ti sepin ka en chho kara min pitar ang po ti che sela poilo kamita chuan ni thareng don tho i meli ka mangai chan che ni hleinem i mi zianu te nun nem tak le mi do trang pe mei chi hi ka tong le to nang ka chu phal reng hleinem che chu wang lom mei chedang ngai sak lek lo ka mangai che ni tarvun chuar kan ni thleng point kamita chuan inulat lai angreng hian i om zelang ti in min kherbet thuta note ti har ka hlau bok nen ka tal na ngam bok si lo min thla te alum ti deuh hlakin ka tal deuh ai kanin dut khat to mai nawi pai chung zong ka khoin ka tok lo cha ka ro vek lo chawani ati nu chuan ka nui haka ilain su mangai ni chu naktu ka pi le pu te hon lo thleng don sia chome bazar ve te po nga yang nu te te ringot rin chuin thla run nom kanin po thalia chuan kan lu thei tawng chu ti na om lang laia chuan ka thai sak neu newa ani tel hian mel tul ni main ka hria aupa ve zela chu chuan mel hi ti pa tol bok arol thar lai mel abo ta veka chu chuan tilang puitling sot bok nen ani tel hian ka veini berin ka hria hui ha kan no te lo piang chumal som na ni ma se kala khoi thei lo cha chobel bula ka tram chhol reng don ani hi ninom ti bulbul in zang thal thuka ati taw mel ka mu chuan in sum thei lovin ka nui ngal ar mai min ron mel run runin min nui su inaw nei na hliam adam huna chuan kein sum to don mi alonia ati chuan ka lei ka chuat tet ringot mi pa hi chu soiza an nei lo bok nen mi an ti zak lo thei thin lo in sum turin ka ti leinem che ti taw bur lo la
ifa te hian an chhun lutuk chenge ka ti chuan du le min chhun ro se an ma ni wangin an nuin min hawa apa hi ka khai hil vek to ati chuan thokangin a hmuya chuan ka fo sak zawa i thin ri memo i ti tau hmel ke chuan duam ka ti thina nia email tha mai tau lo mai ro kan fa ten le ka nga engki ma thale wat mayang ti na oma chuan ka boka ka duam zia lo pa ka ni to hi fa pani ka nei to duam rual ka ni to lo tin ka sam chu chul hau hawa ham bai bain ka tan chuan ni duam reng don tho mutuyo mutong zinga kan tho tlai hlawange tin ka mit ka ching zuya ka hnunga chuan beng thek thekin a thok zong chuan ka taksa chu kang le ak thina chung ta chuan mutan ti chuak zur bok nen kamu hil zui le ta si ya thlanga hnuwa chuan lo che sek lo teu heti em har mai mal sompui ipa ka ni hi kama ka pasal afa te dai par thak tuma fa te che kol pe vel tu ka wang hak tir thei thei lo phun mol chunui hakin ka pana kan fa te pon changkang ve to in na pan thre em mai le ngal hau vak lo la khan en kiu che kha koi ke man ka lo tiang ti in ka puya an har si thlanga chi he tiang em har mai ati chon nui arin ka fa te chu ka loma itu soi ka reng ro ke ain kol na sati tum kha khati ngai hau reng chuan ke ma jok min du dai don ania ti in hlu lui jok chu hute ka pe a sompui ero amarak ve nok ina pa chu bana kalom tak zet an sel chakin then om khoveng te poin an hoi her changkang lu tu khama kan ti fo ani kha an mel tha tak zet achang chuan fa kan nei mai hi koi lo fo thin ma se tak nge ni boxi ti in lui jok chu ka loma nute ka pek pa chuan ron nui hek heka ka fa pa hi chuan min ti chau zual a har si hetiang mi pa ka ni om po ka shelo ati chuan school ka lai ka mu chuna po ka ti khai nia a chhun che ni kha ka ti chuan a hmui ti portarin ka biang churan piei vaka a fa patrong dan a zir chuan sompuela chuan en kar le ngal chutian pa fa anin lom tong dun na selatuk chunui chungin ka ena an lein king tok don khopin ka hria pakhat la hian ka fa te an ni hi tiatlo mai tum der si lo kan in kan lu to bok nen tuna hian coffee la hriat puan hlo nein football a train thina akha tokin mumbai lama achuk zeu bok an coach te point an thathiam hle ni kha ke point ka zirtir tu na zom le to in kan fa te po ka hruai mai zela nun kimile sang sagi ba ka school no pangten an lom bok nen katan thruan ha thlak lem lo nute ka pek chung le an class lak chung ani lo chuan ka changai meu lo class ka nei chung in min lo sak ve mai zela tiang khopa thian fel le tho pui nuam ka nei ka lom tak zet hriat pui a point football a chol san chawa helama dor siam ba ka aman football zirna tur hona tumbok nen kain khol lok nuala kan nu le pa te ho point sum tho ven tumbok nen thulom om lamani khuwa hi lian ve to bok nen football zir du po khopui lama tangin an om nuala ni kha keima wang football a chol san le mai tur chu phal lo viu ma ila ama na du miu bok nen kadang thei lo ani ber ni training du anom nual bok nen kan hlotling the ani chuan kan chung koin enkol na tur chu dai don hle ti ka hria a thei to pin na thoka voi khat po thin rimin min la belova kut po min thak hek lo katan chuan pasal thaberani ka ti lo thei lo zuain ngai lo na hrim po hian min tilom bok dinate ho po anron ho changin anron kalzia thina hriat pui football training na tur hon tum chung chang vel an hriat phei ka chuan an phur hle ani kha zirai ro zirpei to hek lo le so thinga chinga ala phur em tale ngal ni tunanga chuan sarkar na tam tak ain lo nei hi hlok to zoka mi then khat thingtlang mi mu sit ching tak ho hian an tluk kherin karing lo ni sa hnuaya thantla zoi nan ei turan thlo chuaka an taima viu zok chuti rualero in thingtlang mi zong na tokero anom bik chuang lo mei chakut no ngiak nguak lo fe ve chuna kut tilang nge a pos min fakro se ti in postman an om vereng bok thalak lo tur chukatilem lo ma se kan kut no le no lo tangin hathok tu kut chu hriat thin
then khat la hian midangin an thok ve lo emoti in an han poster vaka chutan na tho ain mel thati zong an ni awang ala ni hrim zui tun anglai kan thil thlir dan hi chomak sot khop mai mel tha kan hrehlura mel tha kan ti lo zong kan musit le em a mani mela thu nei thei ni la tu mai mi mel chia ti tu ro man du bik lowang ma sela siam tu siam dan alung oi thei mi te hian nun om takan nei thung min ngai sakhun kabula ronin tholku kin min ku a ka moya chuan ron fop ngal zat boite ten mu to em ni ka ti chuan a bungata adu ka hriat em awang chuan dang du lovin phur tak chuan ka lo chang le ta ka sira ron mutha chu bianga vuanin ka chul heu hewa kan coach khan chaw lo turin min du sia nupui nei chung point thui taka kal thei ti vela ron soya enge ngai dan ki chuan nang le kan fa te ba khi ngai tu wak ka tum to lova ma se ngai dan a piang ka pompui chenia aron ti chuan ka nui var vara a that na sat chu ki chuan in khel reng la ka du nakina kan fa te nan pa hiram ta na khel ani ti an hriat ve thei nan chu ba ka i tuina berani ya ki chuan ka dang don lo che ti na sama chuan ka thram sak neu neva khel reng la ka du i duang takini om man lawang ti ka hlau chu wang chuan ke ni min ngai tu mi si lovin khel char char la ka du in khel ena i pet gol ka mu te hian ka thin lung takin ka lom thin a chan chumi tan ro pui te lu lo po ni se ka mangai ber hlot tlin nei ka lom pui zelang che tin ka nai sau sawa a hlim mel chu ka mu mai lo ni kum ni tha em po lein khel lova aban san le mai ka koi pui wang ani pakhat keima wangin pa din huna chel ngal sia anena sei chuak ngai lo ma ila chungril lama tangin in thiam lo na ka nei lo thei lo kalome ka mangai che tin ka chala chuan a fop wanga amu thilta ka chuan tho chuakin ti fel ngai ho chu ka ti fel zung zunga kan fa te wangin in po zan tlai lo wa chuan a ti fel thei lo ven reng an ngai bok nen phiran ni le zel bok sia ka buai zual lo thei lo ani lalhriat puya bungsom ni pakhat na ziak tu moitei boy tlung hei bung top na turani bung top na te ni taboka bung dang ai warin comment te po khan petai la thange angai nom kan ti le ti lo te sel na in fuina chiang po khaleng tura ngayang in chung ka ti fel zo rolin in bol le photin kamuzuya ka chung te nen po tuna chuan kanin ngei to in ka pa ngei po in zu thla nima selakha chen na loin to na khan effect nei na pumana ta fo mai kanui na dam rerin lo thu a sei thin chuan ngai tu na lu lo thei thin lo zui chu thalawin chung ko ke dar na na rawani chiang tak em a in na sa te la rei tak dam ka rek lo chung te tan mi ka ra in kil to yamin nom tir tu ani in zak takin kan kun fo pha na ni si la hret pui ti tau ve ji su an pa fathumin anom tlang thapa mal som pui la a travel na ro haw shelo tuk chuangai om top thin ka fanuero a fel hlawa zia mi pa pani ti tau le sualu tuk hian ha thlak pai ni to ti tau reng rual poi ni lo ka ti lai chuan ka du le ka ti tawang ke lo po thenom parina po a tau zia chu mai ni loin anu pui ai ma tlan ve thin tho ati chuan a luwa ka kuk trola thenom pa el na chi po ni lo a soyang tak takin kan thenom te hian nu tlan lovin an pa zok hi zuk tlan zok thina mei cheina om wang ani pakhatang chung chu el na chi po ni mi hetiang reng chuan ka tlan san veng cheu ka ti chuan ran zuang tho ngal zoka khatiang ka sei le vai te iom na pianga kanom zel thowang sei po sei chin su khoileng ang u tin kan fa te chu pomin pon lama pan puya ti tau ve piang in mi hauji mai dot po ka dong ve theilo tin ala phun bulbul anunga chuan nui sen senin ka zui ve zela min mutu ho chuan min ron benga zela kan fa te an lom hlom bok nen no pang ho chuan poman ron ngen le sap sapa kan leng dona kan ron ho hun en ron om don ni o
tin an lua chuan ka tuai sak zau zawa naupang hian lom oma an ril ru thiang hlim tak thei ko thin puitling zong in airline soi sel chak reng rengin kan omani sia nu te na chuan lengin kan ti nak naka hriat pui po vai hlo an chil tira achang rap piala paile nok thin chu kan nui le thin a herna te yom se thaturania awan chau thlak tak em tia phun bulbulin a chil sel thova aru tuite ania izuk ve du thoka chil hle hle te nu te chuan ti in anui zui hak haka utra sompui he sual bik lutuka no te ron lutin ron ti chuan kalak sak wata apa chun lutuka travel lutuk mai khoi lui ka boi pui ro boi te chu ka bula mai ro se tin mal sompuya ur lutuka trap chu ka nu te ka bara ka travel zia lo tikhan min ti bik su anu chuna asual lutuka ni kha aron ti chuan chang du lovin sompuya chu ka lom pa a traprei du si lo hian a trap jing em thung hinat na nei moti in damdoin hial kan kalpuya a that vek thu min lo shil khan kan thahuai ani kha tuna chuan sual ve shim shima ka ngai to hriat pui vai lo chi zo chu bedroom a ron lutin 95 ya karin ai dai na lo pui tling rewa mak pani dan po thiam khop mai nang ai na no pang jok bok nen ipa te nen po kan hlo thon pui deuh chakhania ma se hei khuale veng ho point puitling an ti thu hlir min hril ta fo mai tianu te thu sei chuan min tilom veng mai ni karin lo dan deuh na om thin ati taw ve fowa ma sen in om khop le thin rim na turang zong in om du ngai hau lo mal som pui sual lu tuk zana po mania karin deuh zel ka thlang sual lo hi kalom ani ang hi chu tu nang laya mian wang to don nen u chana ka ngai tu na zong zong ati bo vek theile ngal mi padang lam takani tin ka ngai dan dik tak ka sei chuaka nu te po chu lo bungat ngata hriat pui ron chuak chu kan bula aron thua tv on ngal zat engtinge khula mai chuk don nu te zo na chu ron changin thlale lamaniang ka chol ve ri dawang chu kan fa te an sul sia tai chau chu na chau pui lu tukang tinin khel chu en le ngala ameng nur nang mai nu te po chuan zo zui du to lem lovin boite chu ron loma mal som pui po trap zo che ti lo chuan anui le ir to mai han ha pui view ma ila nun ti hlim tu beran ni loi boxi hi fa te lo dang lam na ni in ka shia nu le patan hian mangayan lo na bik ngoi nu kani ta ka chuan ka nu le pa ngai tu na tu ro mang ka thiam ve ta in ka shia ni le thlan liama hriat pui po in khel turina chuk le ta bok thlani te zuk omina kar laka aron ho thina lungoi lo na ka nei lem lo afa te nen min chom thei na na thei to pa chu zia ka hriat pui mi awa ama wangin akha tokin kan chung ko thalak chumi dialama an pos veringa mi hriat hi du em lo ma ila hriat pui awangin kan ni lo thei si lo milar ni chu chapawol ba ka mangthiam lo ni chuan nun chiat pha na ni in mi te soi sel kan kai na sat chana ni ka ti lo thei lo tunlai kan mi zo milar tam tak chu chapo tak le manin du tok lu tuk kan ni ya mi puite la in kan soi sel reng bok nen a then te phei chu mi pui nan bol a ta wanga nun dan mak pui nen ni berin ka hria an video kan the lar saka kan youtuber then khat line an sum mu nan thup sak lovina post sak berberan ni boxi mizoram hi chu thalam aina chelama lar na na kan man na hi na tire man lo ni ber chuwang chuan ke ni po hi min ngai ven lu tuk lo se ti hi ka du dan ani tam takin milar chung ku chumi nan musang in an thei phak bak ti thei turin an ngai tlat bok nen chunga wang ka fa te mahuna chia thi ka hlau ni ber mai iwan travel ve mal sompui inaw zok po trap ngai lo trap reng su tin ka vin dewa min en le kar to hi naw phakar lutuk tunge ni chun don ni a travel a alu lul em tho box si ka hau ngun na ni thlakua na le ka du to kin an tlan thei to a kalom viau mai tuna chuan an taksa te lutuk kharon lianin an thang thrai nan chak phian bok nen mi lom la an hlo na ro wa chui chuan thil pe tu neu kan nei zia mai tai kalo honia ifa pai hau na selu tuka ipasal ron ho poi shelo ni mo ti ri ron chu na lam chu kamel wata hriat pui lo ding nui var chu panin ka ku a
ilo let ma hle mai ka ti chuan ron hovat ka du sia kan nel pui te khan in hnuk dok hlova chu ba ka tun bak chu in khel om ri em lovang chol kan la ve do na ati chuan ka bu ngata fateu min lo ngai to em a fate lampan chuan a pe na ani po chuan a pa chuan nai vat mai apa tianin ko chok reng chuan ning le si nge ninom lu in ti hai khoi khomain fiam angu ausom reng lo tur tina lu pui zuya a bek chulain ka zui lut ve ngal vat khuma an pa fathuman in fiam chuka ena in pa hian ka ngai to lutuk cheu kalo honi hio tina fa te chu dek nui era ding chung chuan nui varin ka thli reng ringot afa te om peya ke ai mai na pa bula om nuaman ti zok ma sela pa ina ti thin rim chuan ka bula an ron tlan vat sel thung ka fa te chuan min chu na ni hi tia nui hu chupanin ni apang mai trabel fa pa kan neya a thakop mai apa po thendo na piang in a trap khania ka ti chuan min ron ku thutin khoma chuan min pot mua ka au that mai ka fa te la chun lo au chul bok nen kan beng cheng le to viau ngei om lutuk aron ti hluk chuan ka nui hara ani loem ni i thin rima kal san tum chele i mi tuani khai man thiam em ka ti chuan ka chala aron pen foka ka tuai ngal vut mai la hriat pui ana o tin ka chum popa kan fa te mu lai chon ku tho zong in fiam lo teang ke po ka nu le pa in ti boi lai ka mu fo wang khang ka tlei rol chuat thleng in sual ka shat pha nangi ron langa ka sim ta chawa kan fa te hian kan nu na tang hian thil thalo zir tur mulo se ka du pui thu se ta ron ti chuan ka hnial bik lo ni fa te chuan nu le pa che dan hi zirin an than len na turan en ton berani boka nu le pa in hau bur reng chung ku atanga fa tha le thoi dim dem chuak ngai lo ti hre chiang turin atakin ka tongin ka mumi awani irila tram to em ilo ho tur min hril lok lo vela chome po ka siam hleinem an tram le alu kan me tlong nga ni mai ka ti chuan anui haka ka pum chul dan chung chuan ka beng bula aron phun sapa chu chuan min ti za chi le ngal le fateu choi photang u tina fa te pani kai chung chuan chau kalaman pana ka zep lo ka fa te le apa hlim taka in fiama in kai rial han mu hian a mu namin mi ne tak zet bikin ka hria an hnunga chuan ka zui zela he pa hi tinge fam kim em mai le tam tak tan chuan fam kim lo na chuanga ang ma se ka tan le fa te tan hian a fam kim tlat box si choi ka siam lai chuan an pathum chuan an lo in chhaya thleng an vori le bur to mai kan dan ve reng ani choi don hi chuan thil man an thiam to bok nen kan ri le lu zel choi lai chuan ngoi rengin an ei ve miala an tram kuang cho pan then tir pa bok nen hriat pui meu point cho ei tha thei lo ma se mela poi ti mel le ning mel mu tur om lo thung sompui ipa pur man lawang ei to ro tin hlui zok chukalo then sakmol mola ama kalama chuan ban ron phara kalo pom ngal vat a u ai na pangchang nang in a fel viau thunga mei chiang nge hi chu an kolan lo nuam dewin ka hria kum khatan tling ve trep to bok nen tuna chuan ke ni po ma ang chuan kan ha talutuk lo deu choi kham chuan an u nau khoma chuan mutlan tirin ka zai saka reipo meng lo chuan an mu hi le ngal mai an sama chuan ka chul sak hliawa nu le pa ni ha thlak chang tamma se ka fa te mel hian ha dam na le chakna min pethar thrin ti in hriat pui kut vuan chuan ka tho chuak traya khovela fa fel le mel thaberan ni hi zin san reng cheu poi ka hre thrin ni tin an thang mel mua an thil zir chho mu hian nuam em maya tina fa te chala fop chuan room atang chuan min chhu pui zuya ti tur kan nei ti hriat ti ro ka beng bul che ta chuan ron phun sara za tri tret kha ka tum to lem lo nu pa kan ni mi awalom khum lama chuan min pom phei nol nula nu pa ni to miu chuan a poina om to hek lo ka pasal du dan chu ka trom pui mai tur ani ka sira ron le thlak tap nu chuan ka nui vara nau ka pai le ngal mai nga ka ti chuan a nui haka a poilo
upat tak ma hian sang suak treuila nakina kan ha damani mai ati chuan kanui ve haka ni pathian in remati chuan kan hring zut mayang chu fiam thu nen chuan kalau tui ni a alama min pot hnain min ku ngal thuka kau patul tula ka du sual tul chain ka hria tuna phei chuan putar ang mai nin ka in hria kamita chuan nang bak than tur nom to lo ifa te ne na min enkol dana hian ka du thui sam hlua ka thabiang no he pan over thei dan hi chu over lutuk su mi kara te min ko reu nge keini ayu pai nen tam lutuk mi in lutuk min tiang ti na dul phir fat chu ka khal sak neu newa ani chupa ni to chung poina pian alanal renga ke ro ka dul rang ina kir de ulu reng mai ani lain chu khoi nuam ti ve bok a chuara wanga nem thap chu khoi nuam ti ani ber mai kan mu to chuana khal mu hil thak thei aizol lama engtikai morem changa kan la jin thlang chu api le pute point muan chak to ang champhai lampo kan la kal don nia kan chung te hen om dar na sa sia ati chuan ka bungat ngata ni heta kanom dai bok nen kan chung te hian boite te u naw hian pominan lom khat hle a video call bakin an in lom phameu lo keipo zirtir tu ni ma ila kanaw pom nen tu ma in min phut lutuk lova ka kalchang point kanaw min lak chok nge ya ka ha dam pha viu mai khopui lam ai hian thingtlang lama hian mi zo tlom ngai na hian la chom nung tha ka ti lo thei lo kumni nuwa chuan anu au ten min hau zelania kan fa panau pangzok david a churon tlan pheya kalo pom ngal vat kum chira piang an ni boka au te tia deuh thuak mai mal sompui lalpek lu engwangin ngei naw in hauzia kati chuan min enkar pa in a harlu tu kalom nu a zual ko pe hrim engtin ma kan tilo an ron ti ve ngal zata hui ham fanga po hi buaina ni ringot local teu in naw nia in duat tur alom david nang poi u te ti buai zong le an thin rim zong a chet lo tur u naw in ngei lo chu pathian in a du lo u naw chu in mangai tur ani nakina in lo len hun thleng in chu hrengreng ro u in u naw te aya ngai sak le ngai poi mo in nei tur ani lo engkima u naw in da ma saber tur ani u naw in ngai saka in trantlat chung chuan tu mai nan musit ngam lowang cheu kati chuan an ngai thla thap hloma in ti boireng lo tur in kom dial ula thian nei chu tha ma sein u naw te hin thian thaber ni sela chu chuan in nun po kai hruaina sa zokang englai ma in phat san tur ani lo u naw in ngei lo chu nun an tluang du lova mi mu sit hlo na ni ti hrengreng ro u zok in naw te do thiama do thiam tur chu tiang bok in naw zok chuan a u za in a thu oi tur ani in tha thiamem kati chuan an bungat ngat hloma anu kanin hau to lowang an ti chuan kanui var mai ka van mangai tak em ka fa te ka chuang tak zet ka thu sen ngai thaliam mai ngai heklo no pang fing takan nin ka hria inu thu khoi zelang cheu ka fa te hian fel tak zet kong khar ranga ka pasal ron lut chu fa te chuan an pan le ngal traka tuna chuan khuat lei rol ho ba ka no pang chenin football lam tui ho tan training a petrina pakhat tan fi ti sang du ho lovin zangai na ti sak mai zela chu wang te po chunge moni khopui lama tang po in ron lut an om nuala khotlang shroi tu te lainan lo phur pui bok nen a khuain min pui hian i hot mai sum chu hloviu ma se no pang te thiam na kha ngai poi mo miawa india ta na khel thei mi zo hi tamila zirna lam chi ani lowin kan ram point ma son pui zo kang ati thin ni le kha thiam tak chu kan nga ma se na sang tak thokero kan nga le thin si lo tai ka kong hi min me sakla ka zoi vek in lapang chang lu tuka ron ti chuan kanui hak du ta phut chang hi chuan in la no pang chiang nge khuma lo vamula sompui lo in fia mula in lo in haw nge inau te vengun la kati chuan a bungata a sen laya travel ne na ron liana alu lulin na trap mai ngai heklo amak kati zok room lam chupanin hriat puya bok khupalo mu duai chukapana akong chuka me sak ngal zat
inau pang ho chuangen an ka ti chuan man son view zele we melam nen miron pui thina zirtir po an nuam an tui chil view mai ati chuan ka bungat ngata kan fa te wangin ha sia nakina kaladuat veng che ati chuan kanui hak ole ole min la duat em ro i fahar tak tak te son an chhun lutuk chea a ha thlak tak tak ka ti chuan ron nui suk mai ronin her thutin a oma chuan min pom beta kora halo bok ne na pangtilum ham ham chu ka re chiang viau mai ani chuan ti in ka hmuya aron fo pa min le thal ngal zat hriat pui kan fa te nom bereng so ka ti chuan an ron lut chuang lo kan ti theyang tin ka hmuya bok chuan aron fo ple a kalau tho hak ringot anu apa kongkan ron beng vak vaka hriat pui chatur po top chutin a phun ngal hluk nin om heng ho wang hian du du huna po khoi thei to lo che ti hi chuan in te te na riak phei vek ro se ati chuan kanui hak haka iduat em an ni so tin kalo fiam zawa duat te chu duat te tin kong kalam hoi chuan a au zuya ipi te na avaleng ro miron ti buile chuan ka duat to lawang cheu ipa hian inu hia duat don ati chuan a oma ka si sak vaka tikhan ti su an mani chuan an ngai tuam thovat zok te ang katila chuan a du der silo chuti lai chuan no te trong ka hrengal zat khoya nge anu le pa tia som pu te zot ri chu ka hre chiang viau nute minom ro apain anu duat dona kan ti boi chuan apain min duat to don lawati som pu la chuan lo ti zat zata in varap thla ke o utra kalo va shuai phenge u hriat pu khongai shamang tin anui chu khar hara an thomare rualin hriat pu chu ka hau hlak hlak molutuk no pang bul soi om poi tha si lo ti khan then om hoin an hriat le vai chuan o la hriat pui ifa te nen hian in mol e mai ka ti taringota alo du lo na sa ngoi hle hle ro kain sum renga kain sum reng pe bik lo fa pathum chi kan la nei palital kan neyang ati chuan ka hmui ka kum phu ta imak e maya tuna hian ka pai ti lei o yang em ka ti chuan lu thing nur nura min dani tum wang ani kha min dang su kamamo lutuk che tai tai ati ta ka chuan ka nil to bik lo thanda pa ka bularon mudrolin ka nai sat sata hret pui nau ka pai ka ti fiam lo sin ka pai tak tak ania ti in ka pum chu ka khoi tira anui hak mai ka du ain ka chi chak ma ani ma se poilo chang chiat lai hian chang che em mila nakina chuani ha dam ve deuh tong chu hreumi tiem ifa tela kum zonin an piang vek sia aron ti chuan kalu ka thing nak nak ringot katan ha thlakin pai zom reng ma ila ka vui ngam lo nau pai thei lo faut em an om laia hetianga ka om thei hi pathian chunga kalom zok kan chom zo lo po ni lova indane mo kha ka du ve lem lo nau pai thei lo in ka om hlen veang ti ka hlau chuba ka indan hia van doi tan chuan ma nilama buaina le har satna om du lutuk an ti le ngala chuwang chuan keiman katlina ka thei phot chuan ka nei zel mayang chu ka pasalarin tlak zia ka hrechiang miawa iom chung chuan ka hupur reng reng lo ania chuba ka kumin hlat lutuk chuan mi zia sangin an du zonga in ang thin silova ti hian in kom rul tok zel hian piang se thamai lom felite unau po sa kum khat vek bakin an in upat lei hlom lova anin lungrul em so tiang kherin kanom don ti hrelo ma ila ko pat tak tak ma hian itan fashin treu ka du zok ka ti chuan ka chala fo wang mai ka kum som thumna ni ve to a ka tak sa that lai ngei hian nei theila ti hi ka du dan ani mei chitan chuan kum upat lutuk nu fanei an tur na bi kan ti sia reivak lo nuwa intifain kan fa te roi tur chuan kan chuak zia nu te bula an lo va soile vak em long chumo an trong thei ve to bok ne na chang hi chuan an nu zo khimin ti zak fo mai kan va thlen chuan nu te chung ku chuan min lo en thapa an threle vek to ni ti ka chiang ahem hriat pui in fa te om lai chuan in sum tu ro pamona chuan nui suk sukin aron tia ka zak bok nen hriat pui chu ka mer trong ringot nge nang poi ni ve thawang nang ni kha in trong thei lutuk
engma kali to lawang cheu ati chuan sompui ta chu tra an tum ti hriat takin an hmel chu an ron pe chhevek mai trap reng reng su in tra chuan ka du to don lo cheu ati le a apa isual si antirual dial mai midang chuan lo nui dar dara kasual boka anu hi kan hopui le mai nge tikhan lo umro o tin min kai chung chuan minin herpui zuka afa terun lui la hi nuam ti mai sia o anin changbung hian ni hrim anin khingtok em rengani anu min ngak ro apa kan felto an theitok chuan an ron tlan ve a hriat pui po nui vur vurin afa te chu pomin an chala chuan fo sak hloma nui var varin ka en reng va ho vat vat teu in chung ko in duat lai kan thlir reng pe lo no te na ron ti chuan din anu pui ni don wang ani kha hriat pui la chuan lo ti ve zata no te chuan tin le zo zo to mai an ni po din anen le kha hial tarin in nen tum to a ka chuang tak zet ke ni ero in kan tlin ve ta silova hriat pui chuan a fa te pani chu pomin ke in david chu ka pom ve bok in lampan chuan kan in sui chuak dia tuna chuan chung ku tak tak kan ni ve ta chang che hle ma ila nun ber lo hlim chuan eng ma hi hreom tak tak lo om lo lal hriat pui awang he tiang din mun thleng thei ka ni ti ka hriat chin em awangin phat sanemo ala kalom lo na ture ma soi ka du lova chuti rual le ro in kan ta na thalo tur thil ti nei chuan ka hau hre lo thung athu oin kei poina du lo zong chun hial lovin ka ti lo mai thin bok nu le pa in hriat thiam tona kanin do ton na hian mi ti ngetin in thene moti vela om thei hek lo atue mo kan chapo tlata tlom jok ni kan du lo thin na hian nu pain kar ti chia a ato pain then na fa te fasha an ngai le thin hriat puya tang hian thil tam tak ka chir chua kani a ming pu zo em le pa ni tling bok si ani ang mi pa hian wang hle ang le ka tong hi kho vela mei chewan nei ber kani ka in ti lo thei lo kanun ti fam kima ka chung te nen kanin kar ti thatu hreum na le har sat na kara po be sei tur la om zia min hriat tir tu hi ka kalsan le to ngai lovang khati zong khalal hriat puya ti thon thu chulo ni ta a anfa pastori te po kan la chun zom le mai theini ati ra tanga top thenga min lo ngai thak sak tu te zong zong chunga lom thu kan ron soye thon thu thar ron ti chule wat kan tum don nia